Chuanin in lo tha zel a maw? Ha? A tha maw? Aw a tha e, nang tiam loin. Nang chu kum thum kum li dawn liam tawh pawh tha ve thei lo. Nar ka la lian reng mai ka ruah chung pawh nar kha sudden muang nar tiat lawi lo. Sudden muang nge kan tih dawn sudden muang kha chu Mizo ni bawk si englo tiang tiang i bahu bahubali bahu bahubali hmai kawr vuah. You are in the process. Ngei ni. Tu ngei ni. Thil in form lai mek. Who are you? Tu ngei ni. Enge i nih? Khawvelah hian enge i awm chhan? Eng ti tur a lo awm ngei ni? He zawhna hi zawhna pawimawh tak mai a ni a, psychological question harsa ber pawl a ni an ti. Khawvel mithiam leh mifing pui pui te, mi hlawhtling tam tak te hi he zawhna hi interview ah zawn ni thin a, chhan harsa an ti em em thin. Mi pakhat chuan tiang hian a chhang a, mi lar tak mai pakhat chuan, Tunah hian kum sawmnga ka tling tawh a, amaherawhchu tunge ka nih hi ka la inhre lo rar a, ka la inhre chhuak zo lo. Ka boral dawnah chuan ka la inhre thiam mahna. Tunge ka nih chiah tih zawhna hi zawhna khirh ril tak a ni a, thenkhat tan chuan harsa tak a ni. A khawvel thiamna lam zawng atanga chhut phei chuan sawi tak ang khan psychological question khirh lutuk a ni. Awmze awm lo pa khan a rawn sawi chhuak ta si a, a sawi zung zung a, tunge nih, tunge nih, tunge nih a ti. Amah ber lah khan a chhan a sawi chuang bawk si lo a, a rawn sawi ta a ni chutah chuan. A pawimawh zia chu King pawimawh ka tih vang chauh ni lo Isua khan a zirtirte hnenah khan miten tunge a ni min tih tih khan a zawt tlat mai a ni. Miten an ngaihdan kha Isua khan a ngai pawimawh ve tho mai. Zawhna pawimawh tak a ni he thu hi. Kei pawh hian tunge ka ni tih hi ka inngaihtuah ve thin a. Thawh tan tuk ang hi niin ka inhria. Thawh tan tuk thlak hlelh awm loh. Mi tam takin an hne em em, an huphurh em em. Ni sakei tih te hming lem an vuah thawh tan tuk ang hi. Tiang chuan midang pawn min hmu thinin ka inhria. Chutih rual erawh chuan lehlamah thuk tak zawkah chuan inrinni ang hi niin ka in hre ve tlat thu. Mi tam takin an nghahhlelh kar hlura an thawhrimna te chawlhsan a, hahchawl hahdam hiau hiau tawh tura zirtawp ni tlai mahni in lam pan a. Han haw te chu nuam khawp ang. A tuk inrinni Saturday hi chutiang deuh chu ngei pawh ka inhmu ve leh thin tho lehlam kawng zawk chuan kawng hnihin a inthlir theih. Mi ten tunge nia min hmuh dan te mahni kan inhmuh dan te kawng tam takin a chhan theih he thil hi. Awmzia awm lo khan a sawi vak vak a, answer a hrilh chuang si lo chauh a, kan hrilh chauh neih chu chuan Ti an ti teh ang. Kei hi keimah ka ni a, midang ka ni lo va, keimah ngau ngau hi midang lakah ka danglam bik a ni. Hrethiam em aw? Ka danglam bik avanga miten mak tia min nuih zat a nih pawhin danglamna engmah an neih ve lo avangin za takin anni chu ka nuih let ngei ang. Mi danglam lo lutuk mai, mi normal lutuk mai nih hi ka tum ngai lo hrim hrim. Nia danglam bik nih hi tha, a special zawk. Ka vel huap a mi ropui, mi lar, scientist ropui tak tak te ang te hi an naupang lai an lehkha zir lai an miss ten an beidawn pui hui hui khawp a mi danglam an ni. Mi pangai, mi normal an ni ngai lo, mi danglam an ni. Keipawh. Mi danglam ka ni. Chuan chu chu ka intih maksak vang lam pawh a ni chuang lo a, makna pawh a ni lem lo. Tiang ang hi min ngai rawh, limited edition an tih ang chiang hian a dang chhuak zui tawh lo, thil sial bik a dang awm tawh lo ang hi. Ka danglam lo, ka mak bik chuang lo, limited edition ka ni mai. Chutiang chu ka ni mai. Ka hlutna hi keimah hi min kawm duh anih chuan, min ngaina duh anih chuan keimah te hi dan te hi ka insiam ve ro a, chu chu ka nihna ang ang hian min pawm tawp mai rawh. Nangman ni tura min duh ang ni lovin na min ngaihhlut poh leh i tan pawh ka hlu ang. Chu chu tunge ka nih? Tunge i nih tih zawhna Who are you? Kha Laskar-i Toiba pa in a sawi kha ka rawn chhan sak cheu nih chu. Duh tawk phawt ang aw kha mi bik kha chu. Vawiinah chuan inhriat tawh ka ring a, Mizoram millionaire te kan lo check out dawn ni. A awmzia berah chuan vawiinah chuan millionaire number one leh a kit te pahnih kan check out dawn ni. Mizoram millionaire te kan lo check out dawn a ni a tia. An video hi ka en tam bik miah lo mai a, tunhnai larah hian ka en ve a ni mai a. Chumi ah chuan an ni thian ho hian millionaire kan ni e tia an insawina in hre tawh em? In hria nih chuan a video cut out emaw min lo thawn tawh emaw comment ah emaw hemi youtube ah hian comment ah emaw min lo hrilh ula ka hre duh khawp mai hei millionaire a rawn puh leh rawt tawh mai a awmzia reng reng nei thei lo pa hian tak tak ni maw a kit te pahnih nen a tia kit tih chuan a koh ngai pawh ka hre lo ka en ve chin ah chuan ka thiante ti mai ka thawhpui te ka partner te a ti a pawh ni se millionaire a ti miau sia ngaisa millionaire ang tlukin a hmu nen chu thla khatah nuai thum chho vel an hmu a a hmu millionaire nghal ringawt mai a ni chuan ngaisang khawp mai a lo ngaisang a nih hi awmzia awm lo ah hian ngaithlang aw. Kit te pahnih kan check out dawn ni. It could replace a quarter of world tasks in the Na US tam and zawk Europe, hi a la US bo leh Europe ah thei phei chuan nia, nasa takin a thleng bo tawh e. thei, a bo mek zel, a bo zel dawn. Chutah chuan Biakhlui hian ti hian a sawi a, AI hian hei ka rawn ti lian a, AI AI will take away jobs a inti a, chuan hetah. It could replace a quarter of world tasks in the US and Europe, US leh Europe ah phei chuan nasa takin a thleng tawh hei. Chumi awmzia chu he a AI hi AI erawh AI hi sawi fiah hmasa phawt teh ang Artificial Intelligence kan hria tun ang laiah a thang duang em em mai a. Mihring theihna leh thiamna te, mihring tha te hmang tlem thei ang bera khawl thil tih theihna hmanga hnathawh chungchang a ni deuh ber mai. Chu chuan khawvel sumdawnna leh eizawnna kawng hrang hrangah hian a nge ni hma rawn sawn ve em em mai a, Chu chu mi tam takin an buaipui tan a. Tin, helam thil hi a hlawk chhoh tak avangin hemi lampang company te, industry ah te ang te mi tam takin investment te an ti a, ah khawvel mi hausa leh thluak tha pa ropui tak mai Elon Musk te tak ngial pawn investment an tih ngam chuan he thil hi chu a na mai lo tih hriat thil awm thei a awm a ni tih an ni ang chin chuan an hmu tlang ngam ang. Mi hausa apiangin ui kawmei an inren e an ti a. Elon Musk a te ang khawvela pa hausa berin A sum tam tham tak a invest ngam chuan thil awm a awm a ni, a hria a ni tihna a ni mai. Chuan sawi zel ang chu AI chuan khawvel a chiah hneh em em e tunah khawvelin a hlauhthawn taka chu mihring ten kan thawh tur hi min thawh khalh zel mai anga tih hi a ni ta a ni. Computer in thil a tisual ve mang mang ngai si lo a, program a nih ang khan set a nih ang khan thil a rawn ti fel zung zung mai a, chutiangin robot te pawh ni ti tura an program ang khan an ti mai a, chuti chuan unhai lar em em chat gpt kan tih ang chi te chuan kei phei chuan thlalak edit na ang chiah te pawh gfp gen khang te kha ka hmang nasa thlalak hlui han tih thar leh nan play store a remini te ai kha chuan Tlem chuan a changkangin a zia deuh. Lo check out ve chin rawh u. Kangte, AI thil tha tak tak a tam em em mai ni. Chu chu khawvel mithiamte lu ti heitu zawk ta chu kan sawi ang khan ChatGPT te ang te pawn mihring tana kan tih tur tam tak min tihsak thei ta tlat si a. Ah college student kha an professor in assignment harsa tak mai a pe a. A haw a, a laptop a hawng a, tah chuan Shakespeare sonnet hrang hrang te summary ziah tur an sarin rawn thlan chhuah khang sonnet hrang hrang panga te kha tha takin word chuti zat pel lo tuin na ziah tur a ni a tih khan an chhu lut zung zung a. Kha ChatGPT khan a rawn ziah sak ta mai ta a ni. Awlsam deuhin tha em em mai khan a man ziak se ka ti a, tha khan a ziak dawn lo. An sar pawn ziak se chu ai thain a ziak bik lo ang. An sar ziah tur ai mah thain a rawn ziak mai ChatGPT kha chuan. Chu chu ni. Mihring khan a tih hah ve ngai tawh lo. Khawl khan a tih sak mai. Chuti a nih si chuan zirtirtu an awm pawh hi a va ngai lo mai awm ve. Tih rual erawh chuan zir pawh chu a va tul em em si lo ve tih te thleng pawn ngaihtuah an ti buai thei thil a tam khawp mai. Tin, umm graphic art ang chiah te te pawh application tha tak tak a tam em em mai a, chutiangah chuan min idea neih te ang te an type zung zung an type zung zung a, a tih kha mawi deuh maiin a rawn ziak chhuak mai a. Leonardo da Vinci an tih e Raphael kha tian te ang tluk kut thlak ang tluk khawpa thiam leh mawi khan khawlin a rawn ziak thei tlat tawh mai a ni. Entirna ka fapa thlalak Aizawla lemziak thiam tak tam tak zingah enge Putlang Rokhum hnenah ziah tir ta ila chen ve nual chu ngai ang. Amaherawh chu kha milem ziahna application kha lei ta ila emaw Mizo ah phei chuan lei ngai loin thian te neih hlak chuan crack pen drive nen len zeuh kha a ni mai a tikhan kha thil ah khan ka fapa lem kha ka duh ang idea chiah khan mawi tak khan ka ziah chhuah tir mai dawn ta a ni ka tih tur awm chhun chu pen drive a kha soft copy kha lak chhuah kan veng a ah khitah dawr ah print chhuah tir kha a ni mai chuan mawi taka frame tir. Mihring ziah nge nge chu hlu a hlu zawk teh meuh mai mahse a to si a chu ai chuan mihring ziah ang ve chiah tho pencil sketch ang chiah tho a ni emaw water colour a ni emaw ah oil painting a ni emaw eng nge ni brush a ni emaw pastel hmang a ni emaw eng nge tih ang chi hrang hrang glass painting te thleng pawh ni se computer in a tih ve theih vek biau kha chuan mihring em ni lo mahse a aia mawi mah te pawn a then phei chu ti thei ang chu. Kan ngaidam thei mai lo maw, kan hmang zel mai lo maw? Chu thil chu ni sawi ni Biaklu khan. Ama rawh chu chutah chuan ka ngaihthlak zawm chuan awmzia lo khan. Mihring tluka business run thiam hi an awm lo, robot tuna an rawn awm tan. Mahse la ka hrilh chu robot hmangtu chu mihring tho kan ni. Chutia ni chuan enge mi tih thei a tir a. Min sawi thei tih, min sawi thei tih chuan chu Biaklu khan Mihring te hian mihring tla tuka business thiam kan awm lo a tia. Mihring te Pathian theihna a dah san zia te, ngaihtuahna a dah that zia te, mihringin hisap a neih that zia te ti mai ang. Computer chu a program tuin program a set a, khami in set chin bak kha tih theih nei miah lo. Tin, Robot pawh a ni tho. Ka tah khan data thun lu nia a nih dan tur engkim. Chumi bak chuan a khawsak a thiang lo, a theih loh tawp. Amahin rilru hranpa a nei lo. Duan sa programming a nih ang khan a awm mai. Chutiang chiah chuan khawl thil chu khawl thil a ni. Marawh chu mihring erawh chuan kan inadap thei a, thil tawn a zir zelin kan inadap a. Tin, entir nan mistiri ah lo sawi ta ila, tumaw in in nasa tum lawk ni miah loin a ban chak lam ko pang a min thut mai a, chutah chuan umm ban te kha a inkhai kang ta ve vu mai a ni. Vaipa mistiri kha chu buai phili khawp mai. Tihna hre lo. A zirna ah lei min thut kha khumi phai ram phai zawl a, a zirna ah khan a tel ve lo. Mizoram chu tlang ram a nia, lei min a min a. Kha kha tawng ta si, a zirlai a tel miah lo. A zirna a tel chun chu thiam lutuk Mizo in a tluk miah lo. Mahse a tel ve loh thil khang khuarel chhiatna ang chi a rawn thlen khan Vaipa chu buai ta mai. Kha Rimganj pa kha chu maw eeh buai lutuk. Mahse Mizo chu Kan van em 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 chu Pathian hian Mizo ah hian Mizo pa ah hian pak la hisap te hian ti mai a ni thluak idea umm tha tak mai hi a dah a thil harsatna rawn thleng thuk ka zir a insiam reng zung zung ngaihtuahna seng zung zung engtin nge niang Engtin nge ka tih ang? He thil hi a tiang hi a ni si a, tiang hian ti ta ila tih ang chi ang kha ngaihtuah zung zung theihna Mizo ai chuan awm tlat. Vai hian an nei ve mang miah lo. He thil hi chu mak khawp mai, hna ka thawhpui fo tawh vai, hna hrang hrang ka thawk ve tawh a, hemi kawngah chuan Mizo min tluk lo. Chu chu Biakhlung khan a sawi, Mizo ten enge ni kan that zia teng te, tin mihringah Pathianin theihna a dahsan zia te, chu robot te, AI kan tih ang chi zawng zawng te pawh chu theih tawpin rawn hrang chho mahse a control tu chu a tawp kawngah chuan mihring tho tho an ni a, chuvangin Hlauhthawn tur a awm lo ve. A tawpa ding chang tur chu mihring tho an ni e, a ti ni. Min dintu, min simtu Pathian hi ṭih phawt mai ila, finna min petu hi. Solomona'n Pathian hnenah finna a dil ang khan, a tih ang khan, a neitu kan ṭih phawt chuan computer fing thluak ṭha eng ang pawh kha a siamtu kha ngaihsan awm daih zawk, a fing daih zawk. Chu chu ni biak lu a sawi a point kha chu. Chuan a dawt leh kha a nia millionaire pathum ka kawm dawn kha tih a nia kha. Ka sawi tak ang a millionaire an inti tawh reng em ni pathum hi. An downline te ho te emaw an mahni fans te ang ho hrim hrim khan min lo hrilh ula ka duh khawp mai min lo hrilh riau ula ih An video khawi emaw tal millionaire an lo inti tawh em? Six digit chin te chu hei kum thum chuang eng lo hnuh chuan an kai chho tawh a kan hria a. Chumi ah chuan kum khat an thawh chhuah zawng zawng nen millionaire te la inchhial chhal khawp chu an la ni si lo a. Ni lo na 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 chu an tawngkam te ngaihthlak leh an kawm tawh te ngaihthlak in dawt sawi tur chuan kan ngai lo deuh a. Awmzia lo hian An inti niang chu ka ti mai a, millionaire a ti bawk sia. Chu te pawh chu min hrilh fiah ula ka duh khawp mai. Nge ni awmzia awm lo hian awmzia a awm lo leh pek. Chu lai te chu i chhui chhuak teh ang u ka rawn ti a ni. Chuan chung millionaire pathum te chu a rawn bei ta a ti hian. Biahluan thla kata nuai thum chungchang kha ni e. Biahlu khan Vestige Company din tan tirh chungchang a sawi a kha thil ah khan. A tir lamah kha chuan nutling pui pui te kha nia khawih hmasa kha chu leh nula senior thenkhat a ni deuh mai. Makeup te eng emaw ah beauty product hrang hrang te umm hmang thil vel kha a ni deuh tlangpui a. Chuan hlawk ve deuh hlek te pawh an awm a. Hlawh nasa leh zual hret an awm a, tin hlawh lutuk lo te, engmah nih pui lem lo te pawh an awm. A la harsa a ni tir lamah kha chuan bul tan chauh a ni a, company pawh a la lar lo a tirah kha chuan. Chuti chung chung chuan hlawkpui te pawh an awm chho tho a ni. Chutih lai chuan Mizo-ah khati a la harsat em em lai khan thalai zingah mi pathum chiah nuai thla tina mutling khawp chu an la awm a ti a, anmahni chungchang sawina kan ngai dek lai kha cut a nih leh pek vang khan. Mi tam tak chuan networking kan hre vlawm, wow hemi company chumi company hemi company kan tia tawh mahsela mi tlem te za a panga te chauhin a nature tak tak an hria kan ti teh ang. Chhan chu Mizo tha laiah cheng nuaih khat chuang thatin hlawh thei pali bak an la awm loin ka hria. An la tlem zia chu an ngaihtuah deuh. Chutah tak chuanin a nature chu enge people to people mihring kan indawr tawnna a ni. Chuanin mihring tluka business run thiam hi an awm lo, robot tuna an rawn awm tan. Mahse la ka hrilh chu robot hmangtu chu mihring tho kan ni. Chu. Anmahni chungchang a sawina niin a lang lo a, kha thilah khan a la harsa em em lai khan Vawinia nuai ai chuan khatih hun laia nuai phei chu a la ropui zawk dawn tih a chiang leh nghal. Khatih lai pawh khan a beih tak tak a bei te tan chuan thla tin nuai khat an lo la lut daih tawh tih a sawi na a ni Biaklu khan. Chulai te chu kan ngai kawi a, nuai khat ngai sang viau emaw, midang nuai hlawh ve lo te hmu sit emaw, Mi zawng zawng eng nge ni nuai hlawh ve phak lo a ngai ang deuh thaw ten kan puh lek lek a, kha chu fuh lo a dik lo, chutiang lampang rilru pu a sawi a ni lo a bik hlu khan. A sawi awmzia chu Vestige bul tan tir a la harsat em em lai, India pawh tiang khawpa la lar hma khan a bei tak tak tu te chuan nuai khat thalai naupang te te in thla tin an lo hlawh thei daih tawh. Vawinia phei chuan tikhawpa lar tawh hnuah hi chuan min theih tawp a chhuah chuan keini ang tak ngial pawh keini thin ho ang tak ngial pawh hian ah. Digit ruk chin kan sawi ve ngam ta e a rawn ti ni, a sawi a ni. Chu zawk chu ni awmzia chu. Nuai khat emaw an ni nuai thum chuang hmuh kha a rawn chhuang reng reng lo a, lo chhuang pawh ni se nge chhuan awm alawm an kum ang ngaihtuah chuan thawh chhuah har zia kan hria nuai khat har tak a ni. Chutih rual erawh chuan ka mi nuai thum. Tumah hian engte maw company an join lo, nangmah an join che. Vestige scam a nih chu in hre vek maw? Hemi pyramid scheme hrim hrim hi scam a ni tih in hria. Company in join lo, i bum thiam chuan nangmah an join che a ni. Vestige scheme i hriat chian hmel viau mai a, i sawi dang khan scam a ni e, confi takin i rawn ti a. A neitu pa te nen leh khu lama an hotu te hian i tawngkam hi hria se an lawm viau ang em aw te ka ti a. A ni chiah em? Tuna a sawisel tu ten in sawi ang chiah hian biak hlu te ho khan Mizo ah kha min uai khat hlek hlawh chhuak thei an tam zia chu tunah chuan an hre ve lutuk. Footballer ho ringawtah pawh Lianzuala Chhangte, India ramah player man to ber sign a nih tum te kha pawh kha kan hria. Vaibel chhe hnih maw kha ka hriat sual loh chuan khang te kha turu rap thlak lutuk. Tin a ni chauh lo pawh footballer dang dang JJ te Mama te an pet chhuak hnem lutuk ringawt. Tin chung pawh ni loin entrepreneur ang chi angah te pawh khan kha eh GIG nei tupa ang te ang te ah tin Pu Malsawma nghak a khang te eh an tam mai. Mi hrang hrang theih thahnem ngai theih tawpa hnathawk a vawk vulh ta hleng pawn an ni ang. Vawk farm nei tha lai loan te la ka tih ang a bul tan duai chuang hlawh chu tam tak an awm. An ni hlawh ai tam hlawh pawh an awm, an ni pawn an hria. Mahse khata a bul berah chuan a tir a nuai khat a rawn sawi lai a mi erawh kha chu hmanlai thil Vestit chungchang a bul tan lampang kha a ni. Vawiinniah hian nuai khat hlawh phak an awm ve lo ve, biak lu te khan an ti lo a, tam tak an awm a, an ni aia hlawh tling leh hlawh sang zawk pawh an awm a ni tih an hria. Chu erawh chu i hriatpui ve ang u. Chulai te chu kan sawi leh zawk duh bawk a ni. Scam a nih zia proof na evidence chak tawk tak court hmaah phawrh tur i nei angem? Ding dun ta ula judge hmaah thiam i chang em tih te mai mai te ka lo ngaihtuah a, tih em chu thleng lo se. Engpawh ni se Vesti chi eng nge nih i han ngaihtuah ho lawk teng u. Hei ka ziak chhuak a kan chhiar teh ang. Vesti chi eng nge nih a, a neitupa hi tu nge a nih? Eng ang mi nge a nih? A din tir tanga kum tin mai a tlak hniam lam chu sawi loh. A thang zawng hlir mai a. Hmasa zawng hlir mai pan zel, tlak hniam lam aia than lam pan zel, zuih lo a arh tial tial tura he business company pakhat hi din a. Vawiina hetianga India rama top direct selling company a hlangkaitu hi a laiah hming chu Gautam Bali a ni. Hria maw? Awmzim lo. Nangmah ka hria em? Awi. Listen very carefully, I'll say it one more time. Zuih lova ar tial tial tura he business company pakhat hi dina vawiina hetianga India rama top direct selling company a hlangkaitu hi a laiah hming chu Gautam Bali a ni. India rama top selling company Wikipedia te Google te kha han rawn ve chhin la. Top direct selling company a ni em tih la ni lo ve dawt a ni e tih chuan a chhang cheng ka ring lo. Han en ve chhin mai mai mah teh. Chuvang chuanin scam chu ni lo deuh ni anga tawh a recognize tlat mai wiki te google te pawn. Amah hi kawng hrang hranga thiamna bik nei mihring Gautama kha maw? Professional, mi bik, mi hlawhtling ve thawkhat tak mahse entrepreneur a inlet Indian and direct selling companies ah a kiu thleng zu chiah mawm ve hlap khawp a lo zen thu ve tawh a ni. A hre ve thawkhat ang. He hna thawh hma pawhin thil dangah hlawhtlinna te pawh a nei nual. Amaherawh chu chung chu kalsanin entrepreneur nih tumin he thilah hian a zuang lut a ni. Chuti chuanin a hlawhtlinpui a, a zarah mi tam tak an hlawhtling chho zel bawk. Chu chu mi Vestige chungchang leh a dintupa chungchang a ni e. I lo chhinchhiah chiang maw? Lumam, Hnarlian. Chuanin feminist an nih chuan kei chu ah hei turn off lian ber a ni tawp keimah ta chuan ka kawm thei lo ang. Vawi hnih khat vel chu an ru te ta chu ngaithla ve tawh a ni vawi. Friday hriatna kawmna ah khan feminism chungchang an sawi a, chutah chuan khatah pawh sawi leh sawi hnu tawi tawi rawn cut chhuak leh pek a, feminist chungchang turn off lian ber a ni a ti a ni e. Kei pawh ka ni alawm. Tunlai feminism hi bik hi a bikin tunlai tak tun an kalpui dan hi chu turn off lian lutuk a ni rawt. Kawchhung naute hi a che eih lo. Helai tikhawng khawp a ni lo maw an feminism kalpui dan hi tun ang lai hi chu i nuihsawh viau a feminism nia a sawi vang khan Andrew Tate te kha i rawn sawi a, Andrew Tate chu vawi hnih khat chu ngaithla ve tawh a ni maw i ti. Ngaithlang chu an ni ang chi ho chuan an ngaithla deuh vek ang, an ngaithla nual ang. Sap pawn an ngaithla, an ngaithla, vai pawn an ngaithla, Chinese pawn an ngaithla, tunang lai chuan ngaihthlak hlawh ber zing ami a ni. Tuna ngaisang a lo awm Andrew Tate te chu ngaisang a lo awm kei pawn chu chu enge i huat em em nang pawn i ngaithla ang marawh chu ani chuan a ngaithla saw pui nan a hmang a hlawk pui khawp mai a nang chuan hei i hlawk pui na ve na ber chu biak hlu tho kha hei tawng zawt zawt. Midang an tawngkam thiam hmanga bum ang deuh kha a ni pawh a, chutiang deuh tho chu nia Andrew Tate te pawh bum lam ni lem loin tawng zawt zawt chi tho a nia, i ngaihnep ang chi kha a nia Andrew Tate pawh. Mahse, i ngaihnep em em tawng zawt zawt Andrew Tate a chu vawinia chuan top G mi turu lutuk a company neih zawng zawng te nen eng nge ni a net worth aaa chhut se a ni lo raphlak i hre vek hausak zia. Chu chu engvai nge ngaihsan loh teh lul a, mi tam tak a motivate a, a inspire a, biakhlu pawh a inspire ve pawh a ni maithei sin, a lo motivate ve pawh a ni maithei sin, chu chu enge lo nuihsawh viau na tur awm mi, nang ngei pawh ni ngaisang ang, e i ngaisang lo nang chu i ngaihsang ka hria. I copy ber pawh hria lo matir reng. Mizo ah chuan Jazz Hmar kha i copy a, i editing kalphung ah te pawh i copy vek. Tin thawveng dan ah te pawh i copy. Sap ah chuan i copy chu ni e tawrh kha T-series in an lehpelh tak sap ngah ber thin PewDiePie kha. PewDiePie kha i copy ro nang pawn. Lo en ve thin nge ni PewDiePie kha maw awmzia lo khan. Lo apply ve nasa lockdown lai te khan mi ka tawl e chuti ka ti umm my kawr vuah Zoro nangmah Zoro Assamese Zoro the man behind the hu hu the man has nothing but kung fu tih ang vel a ni tak tak a na. Jordan Peterson te, Ben Shapiro te, Kevin Samuels te, Andrew Tate te chu tu pawn tun ang lai chu kan ngaisang kan ngaithla sawi vak tur awm lo tah chuan nang pawh ni ngaithla fo ang. Feminism min a sawi avang Andrew Tate ngai chu Andrew Tate chu vawn feminism chu an sawi teuh la tun ang laia lar hei kum 14 mi lek rawn lar em em mai te hi matan te te Pawh hi hei tunah laia only fans ho dah nil thei em em mai nula rual ho dah nil thak thak pa te ang te pawh hi feminism chu dah nil thei e. Kha te pawh kha lo ngaithla zawk daih mai thei sin. Entertain ni loin chutia tih chuan i hre ngawt ngawt a mi. Tin, an ni chauh ni loin Gospel lamah pawh Joel Osteen te, Joyce Meyer te, Benny Hinn kan tih ang chi te ang te an tam mai. Motivational speaker kan tih ang chi, inspirational speaker kan tih ang chi te ang te ka tih kha khawvelah ngaihsan tur tam tak an awm. Min an ngaithla a, an thu te an ngaithla a, an nunah hlawhna te an chang a tikhan heng hmasawn nan te an hmang a. Mi tam tak intihlum mai tawh tur ten an nun ten thlak a, nun kawng dik an zawh leh phah a, a tih khan nun change nan te an hmang. Chu chu lo nuihsawh a, a tul ber kher em. Mizo leh Mizo hi chu kan innuihsawh loh maw le, a buaithlak. Amaherawh chu Vaipa mix a tel tawh hi chuan a buaithlak. Thil pawlh hi chu pawlh dan tawk dik ka nih loh phei chuan a dik tak tak thei lo. Mix hi chu a buaithlak a ni e tiraw Lumam. Mix hi chu a buaithlak a ni e tiraw Lumam. Mix hi chu a buaithlak a ni e tiraw Lumam. I lu i mam lutuk a, e taka hei lu lak chem a nih hi hei Mizo lu lak chem dik tak ang kha maw. Hmanlai chuan Mizo ten khu Silchar phai vel hun maw rawn vak thla a Mary Winchester te hun lai hian lu khan la thin ta a ni. Bon khawp mai. Vai lu te khan la thin a maw? Vai lu te khan la thin a maw? Chem velin saih chu movie bak hmuh nawm ka ti lo. Ti ta daih la englo te kha hmuh nawm toy te fight te kha hmuh nawm riau a 300 te chuan Englo te pawh ka hmuh nawm ih englo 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 kha englo kha tak tak a na hei a tla ve vur lo a tih hi chu maw mahse rap awm deuh riau mai a ni hei vai chem lai pui pui tum khat hutah convoy an zui duah duah thin lai khan ka pi dalo kalpuiin kan u pa ber hi Sumoin a chhuk thla ve a, thlawhna khan a chuang ve peih lo a, zin kan ang lo bik em mai tih pi leh pu a thlawhna in chhuk a ni kha. Sumoin a chhuk thla a, Silchar pelh deuh ah huan convoy chuan an kal tho nain Gunda ho khan an lo ti ding a, neih thil hrang hrang kha an phawrh tir diat diat a, ani kha ka pi khan pawisa kha chu pai ve a kalkawng hman tur te pe ve duh ta tlat lo mai a, Aizawl ah pawh Ngei tawh sa nak a laiin vai huan mah nak a laiin an ni han pek kha ti thei vak lo a, pe duh lo a. Chem lah khan nei lian hlawm sen tle em em khawp a, vai fim tawk khan a ti tle vur ang kha maw, lian pui tle vur loh lamah pawh thawk lo ve a ti. Darthlalang kha ni rawt a ti tle vur. Mahse, a kut hi an zei a tlai ser phah deuh a, an sat a. Amaherawh chu nunna em chu chan lo a. Vanneih thlak vanglai ni ah te ang te hming te kha a lang a, lar phah phian a. Lawmawm khawp mai. An sawi ta duh a nih chu. Hei vai chem anga tle ver vur lian lai daih duai kha chu ni lo mahse hei hian lu kha la ve thin tlat. Tha ve riau. La hmu lo tan pawh hlu ve. Mizo lu lak chem. Nalh ve tak a nia, mi chem tam tak, hnam dang chem tam tak ai hian a mawi lohna bik hi a awm lo rang rang. Chuan nia, feminism sawi zawk ang. Feminism kan tih hi a rawn chhuah chhan tak chu thil tha tak ve tho a ni. Sakha Zakua Sawmriat eighties ho atang khan a movement hian awmzia neiin Eng nge ni, mumal zawkin hma rawn la chho tang kan ti thei ang chu. Kha hun lai kha chuan hmeichhia ten vote pawh an la nei lo va, college an rah ve pawh phalsak an ni hek lo. An chep tur zia chu maw. Chumi bak thil hrang hrang chu sawi vek lo mai ila, a zung pui berah chuan mipa aia en hniam dah hniam an ni lutuk a kha a nghawngna ber chu a ni awm e. Tin, society ah pawh rawn bulh te aiin An sang deuh awr e ti ila kan sawi sual awm lo ve. Mahse, a movement a rawn lian chho a, vote te pawh chu an nei thei chho ve ta in. Lehkha pawh duh chen chen an zir ve thei ta a. New Wave Feminism rawn chhuak thar leh erawh hi chu buaipui tham tak a ni tawh. Feminism rawn chhuak tan tir kha chu a tha teh meuh mai mahse a kal chho kal chho a, New Wave Feminism tih ang reng te rawn chhuak thar leh zel a, chu chu hmeichhia pawn ngaihtuah chiang duh ula chu he thil kher kher hi chu inpawm lo vang. Hmeichhia te hi mipa aiin kan chungnung zawk. Mipa te ang tho kan ni, mihring vek kan ni, kan inang tlang vek. Ti pawl an rawn awm chho tan a, Pathian thu atang thlir pawhin hei chu dik thei tlat lo. A chhan chu Pathian mipa siam phawt. Mipa leh hmeichhia intuk tlang turin duh se a siam rual mek chu vut khan a siam dun mek chu pakhat nak ru siam kher kha ngai hlei nen. Mahse a siam phawt mipa chuan Kha mipa kha tanpui turin, awmpui turin, hmeichhia a siamsak leh a nak ru tangin a khawhar hnem turin, pui turin kan hria maw? Hria maw awmzia lo? Inang tur ni lovin, equal tur ni lovin, inang lo turin a nih chu Pathianin a siam. Veivut atanga siam leh nak ru tanga siam chu inang lo hrim hrim. Na a siamna material kha chu eng pawh ni se, mi zia engkim inang lo kui thak hrim hrim inang tura siam kan ni lo mipa leh hmeichhia hi chuan inang lo tura siam zawk kan ni. Chumi kan danglamna tak chu kan inkara hipna siamtu pawimawh tak hi a ni leh tlat thung si. Vawinia hmeichhia ten an duh em em equality hi. Thil awm thei lo a ni. Dik tak chuan thil awm thei lo. Right in ang te chu kan nei thei e. Intuk tlang tak pawhin kawng tam takah kan awm dun thei ang. A dik kha chu. Awm pawh kan awm mek tawh pawh ni reng a nih hi. Se vawinia kan la in an lohna tlem la awm in ang vek ila tia feminist ruhzual ten tan an la lak tang tanna lai taka hi kan la in an lohna hi. Hei tak hi kan in an lohna tak hi mipa leh hmeichhia kan awm theihna chhan tak zawk chu a ni. A nih loh chuan kan var mai hian hmeichhia emaw mipa emaw ni loin mihring kan ni vek mai dawn tihna a ni. Mihring kan ni dual tawp dawn a ni. A inang thei tak tak lo. Chu kan in an lohna tak chu mipa leh hmeichhia kan awm theihna chhan kan tih tawh kha. Pawimawh tak mai chu a ni let thung tlat si a ni. A ni tlat tlat mai a na. Intluk tlangin inang vek ila chu i hria maw? Ngun tahin awm zim lo, lo a thla chian teh. Uluk deuhin lo, uluk deuhin kha thil dang ngaihtuah suh, lo hawi rawh, lo hawi rawh. Look at me here, hei ka chal ngalh deuh hian rawh, chal ngalh deuh hi. Min en zah tum sin teh le. Umm tikhan intluk tlangin inang vek ila chu kan jabaiin a zawng a jaiin kawl a ni chhiar chhuakin keimahni misual boral tawr hringfa te hi ek saman vek dawn chu nih kha hria maw? Intluk tlangin inang vek ila chu Nangmah te keimah te kan jabaiin a zawng zawngin kawl a ni chhiar chhuakin chhiar tlauh tlauhin chhuak velin keimahni misual boral tur hringfa te hi eksam a an vek dawn chu nih kha. Amen Hallelujah Alumen Alumen inhlan thei em awm zing lo. Entir nan lo ngaithla la tiang hian Vanlalpianga Live Channel i thlir mek a ni. Chanchin thar, hun thar lei min aia hringnun khawvel min nasa rap thlak turu chanchin thar la sa vung vung mai ka rawn thlen a che u. Hun rei tak khawvel pum hmeichhe intawnkhawm pawl manifest aw Many place ni lo e taka ih many face many place umm penny case mawle penny case heng penny case te hma lakna a zarah tun atang chuan keimah Lashkar-e Toiba awmzia awm lo Ralte leh U Bena Benjamin Hmar te Wing Chan Aldrin leh U Juno te ang khat vek ka ni tawh Jai Shri Ram. Fanny case oh sorry ka hre chhuak ta Fanny case Fanny case a ni lo Fanny case a ni lo I i i i i ka hre chu ka hre chu sala aww feminist mawle feminist feminist mawle penimist ni loin penimist chu hei sia lady boy Bangkok te Philippines Malaysia tam mai penimist ka tih kha penimist amah kha miss mahse peni peni miss peni Bangkok. Malum chaw. Umm. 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 Sawi zel ang. He zinga u chu kho he kan sawi family zinga u chu kho chuan entir nan khawilai kawng sira emaw tute hnathawk emaw mistiri leh helper rual an lo thu a Mizo tlangval Nula pakhat chhe lo tak mai a lo phei a, Mizo tlangval dang pahin am va chhe lo ve, khal deuh ve lo tih. Tunang lai New Age feminist hemi a New Wave ho hi chu khatiang thil an tawh kha chuan engtin nge an reaction i hre duh em? Khatia han fiam len chheih vel kha an ngaithei tawh miah lo mawle. Tunhma kan Mizo nula te kha chuan nui liam mai thin. Chutah tleirawl deuh te phei chuan han sen tan tan a, an han lai an tlan chhi a, lei te min han chhuah zawk a, nuam ve em em mai ni. Thil dang a thleng chu a lo, thil pawi a thleng lo, Vairam a ni lo, Mizoram a ni. Kha chu kan nunphung a ni, hma taka kan lo tih dan thil a ni. Amaherawh chu heng kan family so erawh hi chuan an duh miah lo. Hmeichhia min hmusit ti zawng ten an la a. An ngei thei tawh miah lo. Hmeichhia min hmusit tia la kawiin FIR an submit daih. Manner lo hre tawh lo leh lo chhe eng nge ni? Nunphung pawh lo hre tawh loin lo chheih pawh ni se. Kut thawh em a kha nula kha fiam a nih lem loh chuan kha nula in a khing let ur ur a nih si chuan kha tlangval ang level lekah khan a inhnuk hniam tihna a ni. Chu chu feminist nihna a ni lo a, feminist tha nihna a ni hek lo. Mizo society nena inmil lo lutuk, verbal abuse na tak pawh ni lem lo, khin let zel te chu tu Mizo tlangvalin nge a hnampui nula fiam ngam tawh ang? Mizo society nena inmil lo lutuk mai a. Hemi tawngkam A kan infiam nasat leh ang chi. Verbal abuse ang zawnga la kawi a, dan tha mite ruai a, a hnampui tlangval a khin len ur ur te chuan tu Mizo tlangvalin nge a hnampui nula fiam ngam tawh ang, tu nge chheih ngam tawh ang, tu nge bem ngam tawh ang. Vai ho in ti se lawm leh dek du awm hlawm ropui si, caring a nia vai ho hi chu an ti le. Mizo an ti ve a, caring loh chi tih neih tlak awm loh te tih ka ti. Nangmahni hian neih a neih tlak ho hi an bem ngam bawk si lo a, a neih tlak loh chhe ve te te ho hi Mizo mipui zawng zawng mipa zawng zawng min teh nan in hmang a, a neih tlak lian zawl la tei bem ula inhuai nih chuan JJ te Sailo te pawh hei in chhuah ringawt a, ka ti bem ngang mang si lo in Mizo mipa neih tlak an awm lo. An ni piang thar tha bawk si, fel bawk si, hausa bawk si, in class in a pha hlawt lo a, in class in a phak chin kha in sit ve khang lam bawk si a, kha vang vel mai mai khan. Lel lul hlawm la deuh hi. Nge a tawp khar dawn hnai ang. A bul tan tih chuan a tha zawngin mipa te an el a, er ni lovin family chho khan maw a bul tan tirh kha chuan an el, er ni lovin an el. Chutah chuan lehkha thiam kawngah te pawh Chu thil chuan a pui a, vawiinah chuan hmeichhe ropui tak tak kan ngah ta khawp mai. Khami feminism kha chu a ropui, kan support, kei pawh ka support. Mahse tuna an kalpui dan erawh hi chu over ta mah mah e kan ti a ni e. Biak hluang tho kha kei pawh tuna feminism hi chu turn off lian ber a ni mai. Mizo kan va han creative in kan va han pun tak, kan duh chuan tih zawk kha ka sawi duh e. A chhan chu midang ina an ngaihtuah chhuah theih loh leh kan hnam dang unaute vai lampang te zawk ina theih patawp chhuah an thlalak edit dark a mahni phei chu kup ni thum ka edit a tia mi rawn thawn a ni Bangalore ami pakhat hian ehe ka ti elo second rei lo te chhungin kan team a min khami kha edit chhuak thei chu Tu ber chu nge maw a edit tir ni aw chutah kan tech city Bangalore la ti e pawisa i pe lo ni ang chu. Thla awim lo tih sak teh bro ti chuan keipawh kar khatah ṭhing deuh ka thawm ṭhin sin. Tunah hian thla tinin nuaih khat si nga atanga nuaih hnih income ka nei tawh a ni. Mizo te thluak that zia a sawi a, editing chungchang a sawi ta a ni. Hei chu dik na chiang ka sawi tho kha a ni, vain pak la hisap an nei lo ka tih kha. Keipawh editing chu ka khawih ve thin a. Graphic designing ka tui a, eng emaw veng chhung thil tih ah te ang te pawh logo intih chhiahna te pawh lawmman pakhatna te pawh ka lo la ve zeuh zeuh tawh. Thisen ah anih ka ring a, ka pa hi tun hma computer te la chhuah hma daih khan khimi millennium ah hian town trip an chang thin a, chutah chuan president a ni a, logo kha neih ve khan duh a tih lai kha chuan xerox khawl tak ngei pawh a la awm lo, a lem kha a draw a draw ngai ta a ni. Ka pa hian ka la hre reng mai, kum nga mi bawr vel ka ni ang. Paper leh pencil leh pen nawh reh hi a inchhawp a, a ziak ta a ni jeep lem hi. Chuan heta an pawl hming lam pum kha chu ka hre ta chiah lo, a kual hian a ziak chhuak a chuan jeep lem kha a lai a awm a, nawh reh kha a hmang zauh zauh a a ziak a. Chuan phai lamah an thawn thla a, sticker in A rawn kir chho a an bel a, town trip chang thin ho khan tunhma milui ho chuan in hrehawm e. Kha kha mi town trip chang tir a president hmasa ber kha ka pa kha a ni ve a. Chumi ka sawi duh awmzia chu ka pa kha eng application hmang hmang lo, photoshop a hre lo, corel draw a hre lo, engmah lightroom tih ang reng chi engmah hmelhriat a nei lo mahse vawiindia keiin photoshop te lightroom te Corel Draw te heng editing tools hrang hrang PicsArt phone ah pawh ka ti ang zawng zawng crack te crack lo te chi hrang hrang nei chung pawh hian eng eng maw kan edit ve pawh hian ka pa kha a neiin ka tluk lo a nei pawh ka la tluk lo tih ka hre chhuak a ni chu hmanrua a nei hleinem hmanrua nei miah lo chung khan tikhawp a mawi kha ni chuan a siam. Kei chuan hmanraw nei tha lutukin zan khu khu ka bei chung pawn lawm an lak loh chang ka ngah lutuk. Mizo te thluak that zia thu a sawi ta a ni. Chuan Vaipa in ni thum chhung a bei a, Mizo in englo ni a, dawt a nih ka ring lo. Chhan chu idea ka neih that hle em mai. Awmzia chu maw bro dangmah kha Hrethiam lo ni, Mizo thluak that zia kha biak lu kan sawi ni. Nangmah ram thik ni. Biak lu kan keimah thianpa Mizo kan ni thum edit a tha thei lo a. Keimah thianpa Guwahati mi Assamese youtuber awmziawm lo kha ka thawn a second nga ram zo vek tih se chuan. Dik alawm, ka zo vek alawm. I ti ngei ngei ang. Thik nih kha nangmah maw thikna thikna piang nih kha nangmah han Mizo kha thik a thil theih a ni kha thil kha idea ka inneih that theih lutuk. Tin, eng thil nge a ziah tir kha, eng thil nge an ziah kha pawh kan hre lo. Kha Mizo ina a awlsam tak kha Vaipa tana thil har tak a ni thei. Tin, Mizo in ni nga beih kha Vaipa in second nga pawh a zo ve thei tho bawk chutiang chuan. Amaherawh chu kha thil bikah erawh kha chuan Biaklu khan dawt a sawi lo vang, thil ni thei a ni, ka tawng fo tawh tlat. A chang chuan zan khua Thil ka edit khawvar ar khuang ina min tih harh a, a mut a hun tawh a ni ka tih chang a awm. A then erawh chu tluang em em mai a, zan dar sawm pawh rih hma ka zawh fel dalh chang pawh tam. Editing hi chu thil dang daih a ni. Na mut a chen loh phei chuan buai thlak tak a ni. Nuihsawh vak chi pawh a ni lo kha chu. I dai loh khawvel a ni mai thei. Dai loh khawvel hi chu sawi vak vak loh tur. Tiraw bro, lan a lo aw. Mujhe maaf kar do. E dawsati ham nahi tawrenge tawrenge. Ka hre tawh lo. Ka thian pa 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 Guwahati-a awmzia awm lo. A hmel te hre chu kawn Tunah in thla tinin nuaih khat si nga atanga nuaih hnih income ka nei tawh a ni. A hmel te hre chu. Biakhian, tunah hian nuaih khat si nga atanga nuaih hnih thla tin income ka nei tawh a ni. Nui sang a, smiling face. Awmzia awm lova. A hmel te sa chu nuih chhuah ve leh kha la. Ani chu a hmel nen a lang ngam tarmit kha ni mai chu pawh a lang tlang thei. Nang chu kan hriat tirh teh te tain enge ni artui kawr la khum char char. Artui uih rim nen, hair oil rim uih nen, rim chhe tawh ngawt a, hygiene lo maw kha chu fresh lo, bro fresh lo, sim rawh, ih biaknu kha be tha la ih englo sponsor tir rawh, mask thar dil rawh, i duh leh ih Jim Carrey mask ang te pawh kha power te pawh awm maithei dil rawh. Ani chu hmel tak tak a lang alo nang hnar i hnar chuan a hnar lian ropui hi nangmah ta vek ami i hnar kha Nara le lui. Nara le lui. Nara le lui. Bro talking like already heaven huh wow. Hmaikawr phenah chuan nang a lawm le confi leh e. When hiding behind a mask, bro, you're talking like you're already in bat cave. Not the superhero, the DC guy. What I'm saying is that you look like a bad man from South Indian movies. You Awm awmna awm tamna piang an hausa thei. Vestige in a nih loh chuan engin nge ti chuang ang? Entrepreneurs Vestige and engmah entrepreneurs na awm lo tih ka sawi hmasa duh a, salesman in ni a. Umm. Khalai kha kan sawi fih leh ang nih leh. Vestige hi Engmah entrepreneur nan awm lo a, salesman in ni tih ka sawi duh a ti. Nia, salesman chu ni ngei mai, mahse entrepreneur an ni em tih kan sawi ang ti a naw. Mizo tawng bawkin a awlsam. Entrepreneur chu mi tu emaw ama remhriatna idea ngei hmang emaw a thil siam chhuah product a sumdawn bul tantu eng emaw palh risk thleng thei zawng zawng te pawh hre chunga ti lui a a rah chhuah tam zawk sengtute hi an ni. Hriam, mi tu emaw in a thil buaipui mek chu a chhe ber thleng palh thei pawh dawn chuin chutiang thil zawng zawng hre reng chunga Mi tu emaw in a thil buaipui mek chu a chhe ber thleng palh thei awm zawng zawng te hre chung chunga taking a financial risk, hlawkna, profit, awm thei hlawh chhuah ngei tunga sumdawnna bul tan te hi entrepreneur te chu an ni. Hei Wikipedia in a sawi dan aw. Chuan entrepreneur chuan innghahna ban pui pali a nei e an ti a, chungte chu pakhatna phurna tiin ka dah mai a, passion, passion, pahnihna hlauhthawhna, fear. Pathumna, tihchhin ngamna, risk. Palina, remchang, opportunity. Ngaihtuah vang vang rawh le. Entrepreneur te chu an ni, a rawn ti leh bawk. Biakhlu chu BA zirlai ni a, BA chu a buaipui lai a ni. Chu a thil buaipui mek chu a chhe ber thleng thei pelh awm zawng zawng te hre reng chungin BA chu a drop out ta a, taking a financial risk, risk a la ta a ni. Chuan chu thil a kalsan avanga a thil va join tura hlawkna profit awm thei ang ang te hlawh chhuah ngei tumin Vestige company ah chuan sumdawnna bul a va tan ve ta a. Chutiang mite chu entrepreneur tiin Wiki chuan a sawi, Wikipedia chuan. Biakhlui chuvang chuanin entrepreneur a ni. Chuan entrepreneur chu innghahna ban bul pali a nei e an ti a, pillar pali a nei. Chungte chu pakhatna phurna, number one, Biakhlu phur zia i hria, a video tam tak hian A phur thei em em mai ni. A bul tan lamah chuan ni a phur bik lo mahse hlawhtlinna an chang chauh an chang chauh a phur phur tawh khawp mai vawi miah chuan a phur lutuk a nang pawn i thik a hei video hial kum khat leh chanve i chawlh tawh hnuah i rawn siam leh a nih hi kum khat leh chanve ai tam mah a ni tawng chu. Entrepreneur innghahna pakhat chu biakhluah chuan a awm phawt phurna pahnihna hlauhthawnna A hlauthawng ve nasa alawm, a pan engtin nge a ngaih ang? Drop out ringawt ta se kha a thil zirna kha, a college zirlai kha thil thleng tur zawng zawng a chhungte ho dan tur hlawhtling leh lo ta se, chumi chu ni leh ta se, hlauhna tam takin a englo, mahse kha thil pawh kha tawng ve vek, chu chu a ban pahnihna biak hnuah khan a tel. Entrepreneur ban pahnih a tel phawt tawh. Pathumna tihchhin ngamna chuan risk chu laiin a tichhin ta reng, vawimi a hlawhtling ta bawk. A pathumna ban pathumna tihchhin ngamna risk a la biak hluan. A palina remchang opportunity hei pawimawh khawp mai eng thil pawh ni dawn se remchang awm loh chuan engmah tih tak tak theih lo mahse Pathian khawngihna zar te pawh a ni ang. A thianpa kal tlain remchang a rawn inhawng a, vawikhatnaah chuan ka hnar haw e a ti. A vawihnihnaah erawh chuan a beng a verh ran a, lo kal leh teh a ti a, sawi dun sawi dun a, a zuang lut ve ta rawi mai. Tirah hmuhsit te, nuihzawh te, an college ah a tawh nasat zia engkim kan hria. Mahse, ka sawi duh ber zawk chu he entrepreneur innghahna bul a banpui pali te hi biak hluah hian hmuh tur awm vek. Phurna, hlauhthawnna, tihchhin ngamna, remchanna. Passion, fear, risk, opportunity chuvang chuanin nau hun tak ngaithla rawh. Lalbiakhlua Pachuau hi entrepreneur a ni. Sales ah in thawk a, chumi tang in pawisa hlawhin business dang te in start up a nih chuan entrepreneurs te chu in lo ni ve mahna. Sales atang chuan entrepreneurs ti su a. Ka sawi tawh kha, a dintupa Gautam-a pawh kha Sales alawm. A hna ber chu Vesi chi sales alawm, sales alawm. A hnuai thawk ta zawng zawng pawn sales na alawm an thawh. Mahse khawvelin entrepreneur a ti Gautam Bali kha. Va zawng leh mah rawh, va chhiar leh mah rawh. Was Gautam Bali an entrepreneur tih rawh. No tiin a chhan che ka ring lo. India rama entrepreneur hlawhtling ber te zinga mi a ni an hria. Enteh thianpa, hmanni chu video pakhat ka en a, ka rilru e rawn lang zawk a chhan i hria em? A chhan chu maw i thil tih ah i serious thin a, chuvangin he thil hi ngaithla chiang turin ka duh ve che, naktuk tlai dar thu mai hman em? Anni bak tluk a heavy ka hre lo a ni hi a bum Thiam khati te chu ka kal phal ve ang kei chu. Ka kal pawh ka hralh phal ve ang kei chu. Ka kal pawh ka hralh phal ve ang kei chu. Ka kal pawh ka hralh ang tih ni. Kal pawh ka hralh thei ang nangni min thlem chuan min thlem tak tak ula chuan. Ka kal hi ka hralh phal ang ti ten a sawi a ni. Bro ngaihtuah chiang teh ka kal kal chu hei kal walk W-A-L-K walk kal maw kha kha kal a ni kal kha hralh thei ang nge nangmah smart watch nei mi hei pen zat chhinchhiah theih na ang chi kha ah nikhat tah chuti zat te pen chuti zat i kal tihna ang khati smart watch kha i nei mi aw awmzia awm lo hi te ka tia chuan. Hei apps te ka hmu thin a tun ang laiah play store ah te then chu mi an vei char char a an kal char char a an kal hnam dan a zir khan an account ah pawisa a rawn lut thin ta a ni khatiang te pawh a scam a ni nge a ni lo chu ka hre lo a marawh chu review te chhiar in a then hi chu rintlak tak te pawh awm ve chuan a lang khati ang chi kha i nei anga i kal kha i hralh dawn tihna a mi ti ti la. Vesti chin mahse kha tih lampang kha kal lampang kha lei si lo a, an ni chu leitu lam an ni lo a, a zuartu lam zawk an nia. Chuvang chuanin i kal chu an hnenah chuan i hralh thei lo vang, eng ang pawn tawngkam pawh thiam pawh ni se. Hria maw bro? Matlab em? Hria em? Do you understand? You cannot sell your car. If you can, maybe you will be the first to sell his walk, his walking, his jogging. Kal. Kal ho na ho. Kal. Kal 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 ka kal e pal mawle pal hla te pawh a awm tak a kal kal haw na haw awmzia awm lo haw awmzia awm lo kal awmzia awm lo chu lo kal ni kal chu hralh duh ni awmzia awm lo chu bialnu te ina kal dawn pawn bialnu te ina kal lo khan kal lai kha a kalna tur kha. Hralh phal ni. Bialnu lawm ngem aw ka ti a. Bialnu pawh ni a lo ang tak tak a. Hmeichhia mipa tawng thei lutuk tawng zawt zawt nei hi kawm atan chuan an duh mahse kawppui tak tak atan chuan an duh pawh ka hre lo ve. Tiraw bro? Am I right? Tak tak a na kal aw kal tih tur kal. Kal te ti mai mai nangmah mix up vek a nangmah chu buaithlak sawi kha Assamese mix nia nangmah buaithlak lam Mizo leh Assam mix tiang chuan ram ropui i thleng lo ang a buaithlak em mai kal te hralh tum mai mai kal kal zawk aw an hralh thin kha chu marawh chu vestige chu ka tin kal lei ang chi black market thil ang chi khawih ang kha ni lo tin Mizoram ah phei chuan kal kan hralh ve ngai lo a pek in kan inpe thin a thlawn in maw mi dang boral hma in an taksa an part hrang hrang te ang te ahh dan hremi te hriatpui na in doctor te nen tikhan eng nge ni. Hemi hi ka lo boral a nih chuan a mamawh atang ka pe e tiin an kal te an mit te an lung te an mit te ka tih khan Mizo chuan hralh lovin mi te thlawnin kan pe thin. Nangni ramah chuan vai ramah chuan thisen te pawhin hralh ni lo ni. Ni chu kan hralh ngai lo thisen pawh a pekin kan pe a ka chu i hre ve tawh i nuin a hrilh thin ang che. Ka ring pawh ni se kal ni lovin kal a nih chu aw ka hrilh tawh che kha bro la suh Aizawl ah lo kal la maw thla reng a lo i thluak a tha a i thluak a chak nang chu thluak chak em em mai a i fing a hmel pawh tha rilru pawh chak. Ka ball che a ni miah lo nia nia keini ball rual a ni lo fing bawk si thluak chak bawk si thluak tha bawk si englo ah Bethlehem vengah i rawn kal dawn a ni Aizawl i rawn kal chuan chuan Bethlehem vengah chuan Bethlehem veng thlang a la awm leh a chutah chuan i kal ang a BVT BVT ah chuan Pu Chhuanliana BVT i zawng chhuak ang a chumi hnenah chuan Pu hei umm Hinglish te English te Assamese te Mizo rawng hrang hrang hi keimah ka thiam a. Keimah ka ropui em em multi talented ka nia thiam teuh mai a amaherawh chu Mizo bik hi tlem hian ka thiam lo deuh a zir ka duh ni ka pu khawngaih takin min zirtir rawh tih la Chhuanliana BVT hnenah tuition rawn la rawh thla khat thla khat i zir chuan hmaisawh ngawt ang kal leh kal pawh i hre hrang hrim hrim beidawng lo la maw bro. Bei la bei nawn rawh kan ti a Mizo chuan an ti a tih kha man to man no inch back an ti mai kha a tih deuh khan never back down don't give up you can do it I believe you bro mera dost don't worry be happy. I hope if you take a tuition from Mister Chhuanliana BV te you'll not get mixed up in a little thing like kal and kal. I know it is hard this Mizo language. It is a tonal language. Uh, Vapa pakhatin Hna kan thawhna ah misir pakhatin ti hian a sawi a, Mizo chu mak em hnu lam leh hman mah jang nei a ti. A dik ve reng sawi danah chuan hei zang a ni bawk sia hei pawh kha zang kha a ni ve tho bawk sia sorry shh a spelling kha chu inang chiah bawk sia chu chu nia tonal language a nia lehlamah chuan a harna zawh chuan har riau a Mizo tawng hi. I buaina pawh khan ni chiah kal leh kal amaherawh chu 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 sawi tak ang khan in nang chu mi zir mi nia i hmel te tha a pian te nalh a ni lak a thiam em em ang lungngai reng reng suh ah kal leh kal tih mai mai buai rual ni tawh leh ang bawng maw this is khawvel everything is vestige. Class one bawr vel ami kha lehkha chiang ka lo thir chhe zawn kha ni phawt ta a ni kan zawng a kan hralh a kha kha khata retail kha aw kan nei ni mai ta a ni. Buaia hian class one atang khan sales a lo buaipui tawh a, a upat hnuah pawh salesman tho a la ni ni. A entrepreneur class one ah tauh a lu chawp ka class one ah khan eng sikul ah nge ka kal le? Chuanin ka lem ziah ang ho kha pakhat cheng tih ang ten ka zuar chho a. Tunge lei thin a milo milo DM teh u IG lamah khan khawngaih in awm si awm lo tih ah khan IG ah khan milo DM rawh aw. Chu chuan in a sa ta mawle hei hianin motor a lei ta mawle tia sawi tur kha with due respect ka lo hre tlem pawh ni maithei tumah an awm lo a nih chu. I lo hre tlem pawh ni maithei with due respect i hre tlem deuh a nih chu. India ti maila Vestige bik tuna ka thawhna company angah hianin Ka thawhna company bro. Entrepreneurs tih vel kha dik lo. Thawhna company hna in thawk sales. Chuan Vestige ah hianin in product aiin in tawng hi a tam zawk a. Chutah tak chuan scam a nih zia chu in hria a ni. School ah kha chuanin a chhiar chhan tur hi min hrilh ngai lem lo. Melh nasa ve. La a awm a, amaherawhchu chu advantage chu phone. Social media. Oh, social media. Bro, pai kha chau character break te. Hor sama awm lo mahse. Phone. Mizo ah chuanin sum rawng bawl kan hlau lutuk khian sum rawng min bawl tir a nih chu. Sum bawi ah min tan tir a nih chu. Anih chuan eng ei tih nang khawiah pawh kal se an video eng pawhin a sum an lak luh zan thei chu tih kha tih char sum ringawt an sawi a an Company an sawi aiin an products an sawi ai pawn sum an sawi a, an ni bak a sum sala tang an awm dawn mi? Mizo mipui sala te a kit em te na chu awm se aw a rek chiang fiu ang che. Nachina ka sawi ang deuh khan data algorithm kan thluak a download hi ni mai. I thil i hmu a i zir a, install a chu chu down i download a chu chu education kan ti ni mai. Chu keimah sawi kher pawh ni lo ta a ni. Sawi dawn khanin speech ka ngaithla nasa ta. Elon. Vawihnih khat mithiamte thil sawi hi an ngaithla a, buaithlak thin. Educ chuvangin hei erawh an tawng dan zawng zawng te pawh hi a inang vek. A chan chu kha kha an download a, an thluak ah a awm a. Moral values te khatiang kha engmah an hre lo a ni. Zahna chang an hre lo a, inthlahrunna chang an hre lo a. Thil mawi leh mawi lo an hre lo a, chuvang chuan education hi i zir chauh khai lo, nangmah kha build che a ni. Hrethiam em? Chuvang chuan anmahni en vanga drop out ngawt i tum nih chuan rawn leng rawh. Registration ti tawh tawp hi chu ka start tir atang hianin ka network ah hian mi 20 chuang hi chu an awm tawh ta. 20 chuang chu bum thluk an ni leh ta phawt e. Enge neng hei hmangaih ber te nena pahrak enge neng bakhur laih ti vel hi kei chu ka philosophy a awm ve lo a, ka hmangaih anih chuanin ka hmangaih tan chuanin nun nuam ber ka pek theihna chuan engpawh ka ti ang. Chu chu love language dik tak zawk chu a ni. Thatchhe zawng love language hi ka believe lo. Buddy, Paul sawm pawh pass lo hian philosophy te chu i han sawi ve kham la hi chu a na ni, a na ngawih ngawih ni. Ia! A pathumna ah hian hei hi an bully rawn thin a ni ta. Mahse pai em te la. Kan tlin chauh chuan college kan kal ve tawp a, nuam kan ti a, a bakah khan engah engah nge chhan kan tum awm miah lo, college kan kal chuanin in a puitling nghal em em ringawt a tam zawk ti tumah lo haw lo se a nihna tak pawh a nia. Nangni tluka inlak puitling khaw nge kan hmu ang bro, a zir lo pawh kha tiang khawp khain confi in sis robot angin in tawng zu a, zui kawn inla puitling. Train hi insut tir mai ka duh a ni. A sap tawk deuh takin nine to five job an ti ang chi, dar kua atanga dar nga i sorkar te thaw hun tur a sawi ang chi hi chu i a peih awm tawh lo tlangpui zawk. Tunah hian thla tinin nuaih khat si nga atanga nuaih hnih income ka nei tawh a ni. A hmel te hre chu con Bro talking like already heaven ha wow. Umm entrepreneurs ram ho awm awm na awm tam na piang an hausa thin. Vestige in a nih loh chuan engin nge ti chuang ang? Entrepreneurs Vestige hi engmah entrepreneurs na awm lo tih ka sawi hmasa duh a, salesman in ni a, sales ah in thawk a, chumi tang in pawisa hlawh in business dang te in start up a nih chuan entrepreneurs te chu in lo ni ve mahna, sales atang chuan entrepreneurs ti chu a. Mihring tluka business run thiam hi an awm lo, robot tuna an rawn awm tan. Mahse la ka hrilh chu robot hmangtu chu mihring tho kan ni. Chutia nih chuan enge mi tih thei a ti ra. In inchhir miah lo ang, a ngaihnawm ngawt ang tiang ten i video i siam ta a ni, clip tawi te ka hai theh darh a, an rawn en ta reng bawk a ni. I van bum thiam em em. Evi mai ni lo nang chu rul kha i ni rawh. Rul. Cobra a rul rul ah pawh eng rul nge ni ngawt rul tuha rul tu vel rul tu vel i niang. 70 a ni ta chuan ih nangmah chu ka hria che a i tawng tlem a i zak zu a ih chuan thil sports pawh i ti lo deuh a ka chem kal na a ni lo tawp a ni mai. Awmzia chu ih tha naupang harh vang tak kha i ni bik lo awmzia chu ih eng nge ah attractive scale ah a hniam ber pawl i ni. Aw. Hei an mizia chu in hria anga tlem an lo hlawh ve an hlawhtling a tikhan an chhuah an mahni anga ti lo chu attractive scale ah chuan hniam berah kan awm nghal a computer te lo kheh hei mi an hmusit nghal em em chu chuvang chuanin drop out tih te pawh khatiang kha tum reng reng chu lehkha zir ru morals and values a pawimawh. Nau i en tlem deuh thin ni buh chhe mah mah thin a ni. An ti a ti ve vek turin mi zawng zawng pawh an sawm lo. Tel ve vek pawh ni se Vestige company pawn min zo lo vang. An train a, tih dan tur an zir an hotu ten an hrilh a. In naute pawh chutiang chuan zirtir ve ro an tia chutiang chuan an hrilh a ni mai. An experience tawh, an lo tawn hriat tawh tam tak kha an zirtir a. Chutiang ni lo mahni dai dai a indai a, ar khawthum dai a, han in englo chu a hlu teh meuh mai. Chu ai chuan mahse khatia hun waste teuh ai chuan a lo leh hlawhtling tawh ngei ten an experience atanga an hrilh a, awlsam taka an hlawhtlin theih mai kha a tha mai lawm ni. Chuan an tiang a ti ve lo te kha chutiangin i ngaih ang ngawt khan an en lem kher lo. I awih loh chuan va zuang lut ve chin la. Chutiang an lo ti che nih chuan video nen evidence mumal tak rawn nei la, lawmman ka lo pe dawn che nia. I sawi ang an ti nih chuan i confi pang pang bawk a. A inching reng reng nang ni ang chiang chu chiang mang lo a confi deuh deuh tawng deuh phawng phawng hi maw. Hei mi an hmusit nghal em em chu chuvang chuanin drop out tih te maw khatiang kha tum reng reng chu lehkha zir ru maw. Hmusit nghal em em in ti rawt a. Hmusit a maw ni le chiang a nang a, han ngaithla chiang teh u BA. Below average tih te pawh kha. Helam pum thar chu enge below average an ti tawh tun ang la. Chu chuvang chuanin drop out tih te pawh khatiang kha tum reng reng chu lehkha zir ru morals and. Nge. Morals and value pawimawh e nia pawimawh teh meuh mai. Chu chu lawm anni pawn an zir tho. Nun hlutna te, mihring nun hrim hrim hemi kan nunphung te leh hlutna awmzia an zir. Chu chu an kum rualpui pawn an zir thiam chho tan khawp mai. An fakawm. Tin drop out chungchang hi a viral ta ber pawh a ni a, ni e BA chungchang te an ti a, kha kha biak hlu tawngkam pawh a ni bik lo a, tumah pawh kan tha fo. Biak hlu chauh pawn a sawi lo, Pu Tete hmar pawn a sawi lo, hman deuh lawkah pawh khan kan en vek kan hria. Ah BA na zawng tan hna buh theih tawh loh zia te pawh a sawi, a ti mi tan chuan football te pawh tih chi zia te, amaherawh chu ti mi lo tan chuan lehkha zir hrim hrim chu a that zia, han zir phawt mai chu a that zia chu sawi Pu Tete pawn a sawi. Amaherawh chu hnai min daih loh zia te eng ang pawn pass vek mai la, BA atang rawt hi chuan hna sorkar ah kan hmu vek dawn chuang lo, sorkar hna lo ah pawh thil dang tam takah pawh hna Interview hrang hrangah hian kal chhin teh u. BA tana tel ve na awm lo tur khawpa hna hniam ti mai ang. A hna kha va hmusit lam ni lo tur awm a ngaihah pawh BA mai ni lo MA rual te pawh ka intlar thep thup a nih si. Hetiang hi kan ram dinhmun a nih tak si ah chuan Pu Tete te ho pawhin a lo hlauhthawn ang tho khan Pu Tete khan engtin nge tih khan nula te bulah khan tunlai tlangval lak ber an hre duh em a ti a. Enge a chhahna kha mistiri a ti, thing mistiri, BA a ti lo. Awmzia kan hria em? Duro taf hnuah phei chuan an hlawh hnem zia hi. BA hnu te khuan nuai thum vel ni chho ta tawh, thing mistiri ka hriat pa pathum a thawk kha. Kan kawmthlang lawk an khawih khan thla khat vel an khawihin an bill kha nuai nga ni daih. Thla hnih a pum a, an finishing vek hnu phei chuan nuai kua vel chu an la in ka hria. Thla kawt chhunga Nuai kua pa fathumin bon tak a ni maw? Kum khatah engzah nge an lak luh ang? Beer ringawt hi a ni lo tihna zawk a ni. Degree chu pawimawh teh meuh mai a hlu, neih ve hrim hrim pawh a hlu, hna hmuh nan hmang lo mai la, engmah ni lo mi satliah ve tawp ai chuan hetah certificate tar tur neih ve hrim hrim pawh hlu a hlu teh meuh mai. Biak hlu te ho pawh kha a ni e. Umm a kawmna hre chiang tan chuan a drop out chhan pawh a chiang engkim mahse la hre ve lo tan ka sawi vek tawh kher lo a. Engpawh ni se drop out loin remchang se kha thil khan la hak thei ni se chuan han pass ve hrim hrim phawt se chuan vawinia BA drop out chunga chung pawha tikhawpa hlawhtlin thei chuan kha BA kha zir chhuak hman phei se chuan he aiin la hlawhtling leh zual zawk mai thei. Amaherawh chu hlawhtling kher lo mai thei bawk. Kha erawh chu Pathian thu thu ni. Amaherawh chu opportunity ni chin a kan sawi a kha remchang a lo awm si a, kha bawhpelh a thiang lo. Vawikhat bawhpelh tawh chuan opportunity hi a thleng nawn leh zen zen lo. Chuvang chuanin biak hnu khan opportunity kha a buh a, vawinih chuan a hlawhtling chho ta chu a ni a, tisual lo phawt a ni chuan. Chuan midang zawng zawng kha zir lo turin drop out vek tur pawh khan kei ka lo ngaihthlak ve chinah an ti pawng ka hre lo. College pakhatah ka kal a, zirlai awm ho kha kei chu mi kawm ching hi ka ni a ti. Kan kawm kual kan kawm kual a enge I subject lak tih te an min hrilh zel ka course chu chutiang khatiang chu ni a tia min hrilh a anih chuan mi zir ta zel ang e nih tum ka tih a min chhan ngeih ta reng reng hre lo min chhan dan mumal neih tur hre lo hlir khan ni ta mai a chumi na ka rilru tibuai ta chu tum mumal nei chuang si lo college kal hi kan va tam em tih kha a ni ta a ni chu chu ni Hma pawh kan sawi kan sawi thin. Hei chu an sawi pu te te hma te mi dang dang pawn an sawi thin kan kan hnial ngai lo thil dik a ni. Mizoramah hian thil pahnih tam ber an awm ang. Piangthar da leh hian tam ber ang a. Mizoram population let zet hi piangthar da lei chu an awm tawh chiang a. Pahnihna chuan BA an tam ber ang ka ring. Chuvang chuanin Heti zo zai mai hi hnai min daih loh zia te, sorkar hnai min daih loh zia te, Leh hna hrang hrang company a ni emaw, dawr nghak a ni emaw, eng eng emaw heng zawng zawng pawh min deih chuang si loh avang hian a thenkhat chuan bia zir loin hetah 12 ah te medical line ah te kan nurse te an zir a, kan sawisel chuang leh nem khatiang pawh mi tam tak chuan ten ah daih te pawh an drop out a thil dang an kal a, an sawisel a mi an duh line an thlang a an kal a ni mai. Mi dang kha an va influence vak pawh kei chuan ka hre chuang lo, an mahni An nih dan an sawi a ni mai a, khatiang ang chi dinhmun a lo ding ve kha chuan an lo hlawkpui phian mai thei sin, an zarah khan midang kha bang ngei ngei rawh u, chawl ve ngei ngei rawh u, engmah awm zim lo tiin an fuih lo reng reng ka hriat chin ka ngaihthlak chinah hei chu an video kha lo ngaithla nawn leh ula chutiang an lo sawi a nih chuan khawngaih takin a video clip link emaw min lo thawn dawn ni. Mahse ka hriat chinah chuan khatiang kan puhna ang zawng hi chuan an sawi lem lo. Zirna chu an ngaisang. Amaherawh chu mi zawng zawng tan a ni lem lo tih an hriat avangin anni chuan Thang a ni mai. Tin, zirna hi academic line chauh hi emaw zirna kan tih lai hi buaithlak a hlu teh meuh mai. Knowledge tam tak a keng tel. Amaherawh chu hringnun hrim hrim hi zirna a ni. Kan thih hma chu zirna vek a ni. Zir tawp awm thei lo. Bia pawh ka drop out mai la, ka duh chuan lehkhabu tha tak tak collect khawmin nitin ka la inzir belh zel thei. Frank takin sawi ang. Umm keipawh awmzia lo awm lo a te biak hlu te ang tho college chhuak bik lo a ni. Amaherawh chu mahni fak thu ni lo se English subject hi ka tuina a ni a, phaiah KTP a kan naute lehkha zir ten an awm thin, tin veng chhungah te ang te pawh. Chungah chuan an assignment hi Min rawn tih tir fo mai. Engpawh ni se entir nan poem ang chi te English literature ang chi ah te ang te ka pui hnem khawp mai. Ka zara pass hi an awm ve nual in ka hria an test ah tam takah hian chu chu chapo na ka hmang a ni lo. Zir ve rawt sum tam tak seng phai a awm amaherawh chu an zir engmah a chhawr lo thiam si lo hian tam. Tuna rawn en zingah pawhin in awm ang, in nui kur kur ang ka ring, kan naute ho kha. In assignment ka tih sak thin ho chauh kha, kei ai zir thiam leh zir sang zawk ho kha ka pui fo mai. Chuvang chuanin BA hi tun ang hun lai chuan mi thenkhat chuan below average an lo ti tawh e. Chu chu dawt pawh a ni lo. A nih phung chu ni reng a ni. An tam lu lai tawh em alawm. Chu chu miten an sawi chu biak hluan a rawn sawi chhawng ve a, lo huat chiam tur pawh a awm lem in ka hre lo ve. Second ah chuan a kit rinawm em em character break ngai lo. Hetia awm deuh char char hi a ni a. Class one bawr vel ami kha lehkha siam ka lo thir chhe zawn kha ni phawt ta a ni, kan zawng a kan hralh a, kha kha khata retail kha aw kan nei ni mai ta a ni. Buaia hian class one atang khan sales a lo buaipui tawh a, a upat hnuah pawh salesman tho a la ni a ni. A entrepreneur class one ah chauh a lu chawp ka zut. Class one ah khan eng sikul ah nge ka kal le? Chuanin ka lem ziah ang ho kha pakhat cheng hniang ten ka zuar chho a. Tunge lei thin a? Milo milo DM teh u IG lamah khan khawngaih in lo ziam lo tih ah khan IG ah khan milo DM rawh aw. Chu chuan in a sa ta mawle, hei hianin motor a lei ta mawle tia sawi tur kha with due respect ka lo hre tlem pawh ni maithei tumah an awm lo a nih chu. I lo hre tlem pawh ni maithei with due respect i hre tlem deuh nih chu. India ti mela Vestige bik tuna ka thawhna company ngah hianin i. Ka thawhna company. Hianin motor a lei ta mawle tia sawi tur kha with due respect ka lo hre tlem pawh ni maithei tumah an awm lo a nih chu. I lo hre tlem pawh ni maithei with due respect i hre tlem deuh ziawm lo tih ah khan IG class one ah khan eng sikul ah nge ka kal le? Chuanin ka lem ziah ang ho kha pakhat cheng hniang ten ka zuar chho a. Tunge lei thin a? Milo milo DM teh u IG lamah khan khawngaih in lo ziawm lo tih ah khan IG ah khan milo DM rawh aw. Ama tawngkam hmang ve ta mai la awm ziawm lo an millionaire a tih millionaire khami a kit te pahnih zinga pakhat zawk kha tikhan tip. cut chhuakin a rawn sawi leh a ni a, chumiah chuan umm tumah mahni in leh lo sai emaw lirthei emaw ka tih ang chi hlawhtlinna chang kha ka la hre lo ve a ti a, nuih sawh khawp em zim lo khan i thil zau tawk lo ni ang tih ang chi te khan a nuih sawh nasa khawp mai a, a video en ila aw ti hian. Class one bawr vel ami kha leh ka chiang ta lo, thir chhe zawn kha ni phawt ta a ni, kan zawng a kan hralh a, kha kha khata retail kha aw kan nei ni mai ta a ni. Bawiha hian class one atang khan sales a lo buaipui tawh a, a upat hnuah pawh salesman tho a la ni ni. Entrepreneur class one ah tauh a lu chawp ka class one ah khan eng sikul ah nge ka kal. Chuanin ka lem ziah ang ho kha pakhat cheng tih ang ten ka zuar chho a. Tunge lei thin a, milo milo DM teh u IG lamah khan khawngaih in awmzia awm lo tih ah khan IG ah khan milo DM rawh aw. Chu chuan in a sa ta mawle, hei hianin motor a lei ta mawle tia sawi tur kha with due respect ka lo hre tlem pawh ni maithei tumah an awm lo a nih chu. I lo hre tlem pawh ni maithei with due respect i hre tlem deuh nih chu. India ti mela Vestige bik tuna ka thawhna company ngah hianin Ka thawhna company bro. Entrepreneurs tih vel kha dik lo. Thawhna company hna in thawk sales chuan. Umm kan hrethiam mai awm e. Marawh chu kan hriat loh chu khami video awmzia awm lo an rawn cut chhuah peh lamah khan a hma fe atanga ka sawi ka sawi tawh khan a bul lam leh a tawp lam a awm khami clip piah lamah khan thil dang tam tak sawi tel a awm a ni. Chutah chuan kha thil kha kha nau khan eng nge sawi na chhan kan tih chuan Lehkha zirlai, a zirpuite leh a senior te. Chuvang chuan education hi i zir chauh ngai lo. Nia fancy che lar a tunah rih a nia. Ka tih ang lo pawh chi dang tam tak a awm a, scam ha intihsak ringawt pawh kha a fuh ber ang aw. A rei ve tawng reng a nia hei kan hmelhriatna pawh Mizoramah pawh vawiin thlengin thil dik lo hi chu a zuih ral mai thin a, zuih loin a la ar tial tial chu nih si hi tawrh a, tam takin hlawhtlin nan an hmang a, ah hlawkpui te an awm a, thenkhat erawh chu mahni inchhung mamawh ang chi te ang te kan lo hlep chuan a tha alawm tih ang chi thahnem ngai over lo amaherawh chu hlawhtling tak an ni kha tiang te ang te chuvang chuan ngaihna youtube a thlatin a i monetize atanga i hlawh te nen a chhut chuan an youtube a an dah ve te nen an nuih zawh an nuih sawh let zawk hrep ang che tih a hlauhawm khawp mai keini zak zel a vei vei la in tual ah chawhma vel hi ziahawm deuh mai thei sen khaini tih kha maw Afghan khus dil sen det khaini ka tih kha zak zel a a awrh te pawh awrh hial rawh. Ka ngaithla kha awmzia awm lo khan Buaia khan naupang te nih laia thil chhia zawn thu kha a sawi a nuih nghek mai a. Naupang lai atang pawn eng nge ni thil zuar salesman a lo ni tawh a nih hi tih nuih sawh vak mai a tam tak chu i nih ve a ring a kei chu thingtlang lamah te chuan ni lo mai thei khawpui naupang te chuan umm thir thil kan zawng nasa khawp mai an tet lai khan thir pawh kha kg khat cheng hnih kha nia cheng khat a nih lai kha ka hre hman bawk chuan duli khan a nia rangva kha chu. An rei deuh a, cheng hnih, cheng thum, cheng a kai chho a, cheng sawm ti khan tah chuan thil che hralh te pawh a hlawk ta deuh em ti to deuh tawh mahse a vang deuh tawh a ni mahna. Inhmuhsitna tur chi, nuihsawhna tur chi niin ka hre lo a, chuan chu thil tangkai loh kha kan hman vak ka hre lo kan naupan lai khan nu leh pa te tibuai lem lovin thian ho khan tikhan thirchhia te khan a inzawn rawm a kan hralh a. Khang khan nge ni thin ho intih hlimna tur tangkai tak tak ball lei nan te kan hmang a tin nge ni video cassette en thin lai khan a nia cassette thawhna man tur te kan thil chhe zawng atang khan kan tuak thin a sawi sei duah lo ila kha. A tah han nuih zat tur kei ka hmu ve hauh lo mai a. Chuan ani kha chuan a sawi nah phei chuan a dawt leh a sawi nen khan a mix up vek a. Naupan lai eng nge alu alu chop mi zuar a te kha ti. Aw alu chop pawh kha a hnuah kha chuan zawrh chu zuar mahse awmziam lo kha erawh kha chuan khami class one vel an nih vel ami zawk thil chhe zawn zawk kha alu chop ang te khan rawn sawi a mix up a kan tih tawh kha. Aaa. Assamese mix maw chuan kha kha ni khan a zuar chho zel a ah tiffin ah te engte pawh tikhan a tiffin te pawh pahnih a pai a pakhat a hralh a ah hemi line hi a kalna tur kawng a lo ni hrim hrim a ni ang tih te ang thei kei hi ka ngaihtuah mai mai a kha nau kha chuan sawmtu thian an englo a kan sawi tak kha pawimawh tak mai opportunity a hmu a ani pawh biak hluang tho khan a zuang lut ta tawp mai a tah chuan vawinia chuan. Biakhlu te hnu lawk a lut ni si kha a thianpa pakhat nen khan hlawhtling em em mai ni. Biakhlu pawn an ni lo luh luh atang hian kan thang duak duak e kha ti a, an thang awk awk a ni. A ti mi awm tak pahnih an ni. Nuihsawh tur ka hmu lo a ka sawi ang khan eng nge kan awmziam lo khan a nuih vak ka hre lo a, nge ni. Tet lai pawn thil chhe zawng thil zuar thin ah lian deuh a alu chawp zuar leh tiffin te zuar lian leh deuh a khatiang zel tunah pawh vestige ah thil zuar leh a hmuhsit deuh niin ka hria kei hmuhsit na tur ka hmu hauh lo mai a tha ka tia ka ngaisang a. Tin a tumah chiang tih pawh a hriat a, a nghet em em mai a. Sumdawna kawng turah khan tep te tang khan Pathian khan a lo duang niin ka hre hial a ni ka hmuh dan chuan. Chuti chuan vawinia chuan kum 19 emaw lek niin ti hian thla khata nuaih hnih leh singa chuang hmu chhuak theiin a awm ta der mai a ni. A ngaihsan awm. Nge ni i hriat thiam loh chu awm zim lo chu kha nangmahni lam Assamese lam kha chu vai vai ho chu an sawi thin a a pa submit a nih chuan fapa pawh submit tho tupa pawh submit tho B pawh B A pawh zir rawh se tawpah chu submit tho a pa sipai nih chuan fapa pawh sipai tu leh fapa pawh sipai a pa wine shop dawr nghak nih chuan tian char char. Hmasawn a awm lo engmah hmasawn theih loh. A pa mistiri a fapa officer awm ve ngai lo vaiah chuan an ti. Ka hre lo vai ka ni lo a, awmzia awm lo khan i hriat chuan min lo chhang la. Ah chutiang chu ni reng em? Mahse khatiang ang chi ang kha chu ni si lo a ni. Kha kid number two i tih pa kha chu eng nge ni? Ani kha chu. Kan sawi tak khang vai ho kha chu an duhthlanna pawh a ni lo, a loh theih lohna avang zawk a ni. Ani erawh chu a duhthlanna ngeiin a duhna kawng takah dawna kawng kha a zawh a ni. Chutah chuan a hlawhtling reng. Hlawhtling han tih tawh han tih hian nge ni a la hma deuh viau thei a, chuti erawh chuan a thlen chin tawh ah chuan hlawhtling ti lah kan sawi sual awm lo. Chuti chuan kei chuan nuih zawh tur ka hmu lo a, han hmuhsitna chhan tur ka hmu lo a, kha naupang kha a fak awm a ngaihsan awm ka ti. Ye, sawi zawm ila hmuhsitna tur ka hmu lo ka ti a ni. A, nichina ka sawi hmeih tak kha a ni e, a lem ziak te pawh pakhat che hnihin a hralh thin a, chu chu Naruto ang picture vel kha a ni e tia keini tlemin kan lo u ve deuh tawh a. Upa tak chu la ni lo mai la. Keini hun lai chu cartoon te tu rawn chhuah tan tirh vel kha a ni a, eng nge ni, tam tak pawhin in lung a ti leng veiin ka ring. Top Cat tih te ang te, Centurions tih te en nasa thin a ni. Jonny Quest tih te maw, Thunder leh Goldor te ah a in zil tep tep a in zil tep tep a tlaiah kha TNT kha an nih chhunzawm ngei a. Ngei awm ve thin khawp mai khang hun lai kha cartoon network kha keimah ru bik rawh rawh chuan chu chu chite an sawi zau ila a hlu bik a ti cartoon network kha chuan chu an english accent engkim mai kha sap ho kut a a la awm lai kha chuan a dik thlap thlap a Indian a lei chinah erawh kha chuan chawta bim tih vel chhuah chinah kha chuan pronunciation ṭhing bawk si naupang in en hnem si an la lo thei si lo an ngaihthlak hnem na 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 kha chu khang te kha. A tha lo ka ti a, keini kha chu kan hun lai kha kan va nei. Umm comic ah ni se DC te Marvel te kan chhiar a, kan hmuh phak changin hmuh zan zan tur awm lo thla tin phei chuan hmuh tur awm lo a, se Hustler ah te khawi khawi emaw hlui te kha kan han hmu ve thin a, chuan Archie comic te ah Betty and Veronica tih ang reng chi te ang te Jughead tih te a tih hrang hrang kha. Sap ho nun tak tak kha ziaktu kha sap an nih miau vangin USO lifestyle te kha helai ram kilkawr tangin kan lo hriathiam ve pha a. Ka ngaihtuah tak mai mai chu khang archi kan chhiar thin hun lai hun ang nun kha ni an college life ang kha tunah hian kan tem ve tan chauh em aw te ka ti hial a ni. Kan la pha lo hial kawng hnam takah chuan. Tiang te chu kan sawi zau ta deuh duh a ni. Ahh Naruto a lem ziah chiang hi a hralh te kha ropui a ti chu an hun lai an naupan lai ang chuan naupang pocket money chhung ten an pai tin dan tur zat te nen ngaihtuahin khatiang a a hralh atang khan ho mai mai ah a hmang lo tawp ang tih pawh chiang chuan awmzia awm lo kha a ni e nang kha chu nuihzat Reng ta na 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 hi nia ka hre lo englo Shillong mal khu tha an tia Guwahati mal hi tha tel a ni nuih za thei em em engmah chu buaithlak nuih vak vak zel mai a lawm loh pawn nuih chu mia tih kha thufing khan maw lawm loh a nuih chu. Ti chuan chuanin nuih tlem deuh te pawh zir a tha in ka hria an tum chhin teh tum hmuks umm chuan kha ka ngaihthlak tak ang khan ah car nei an lawm loh chungchang khang te ang te kha lak kawih theih bawk khan a bul eng nge a tir lam leh a tawh lam kha i ti tel ta si lo a kha kha khatiang eng nge ni. In ngeih ang, in comment a in ngeih ang a nih loh zia chu khami in kawmna Friday show nena in kawmna kha lo va thlir let ula, ka sawi vek seng tawh lo ang, hun kan hmang rei tawh si a, chutah chuan a chiang mai ang kha nau kha chapo reng reng lo eng tin a hmu sit em em mai a, enge ni entrepreneur pawh in ni lo, salesman in ni chuti kha ti tih ang chi te ang te pawh se kha chu kan sawi fiah tawhin ka hria, entrepreneur awmzia te. Chuan salesman pawh chu lo ni se nge entrepreneur an tihna tur atana kailawn chu a ni tho tho thil an zuar mi anmahni product la nei lo pawh se mi dang product an zawrh atanga an hlawh chhuah te ah a ropui khawp mai thil tam takah chuan kha an kit pathumna tih leh mai te ang te pawh kha i nuihzat leh viau mai a kha pawh kha a engpawh ni se nang chu. Tu pawh hian i nui an ti zan em in ka hria. Isua nen pawh bula i nui deuh reng maiin ka ring nang hi chu. Setana nen pawh ni se i hlim thei em em reng mai ang. Amaherawh chu hmaikawr vuah hian phal ve ang emaw vanramah te hetiangah te hi chuan bial pathum khan theih tawpin in bei a. Rilruam chu ta chu kan sawi leh teh ang. Kum kha chen i chawl a. Chawl rei tawh hi chu rawn kham bek leh hi huphurh awm a ni. A chhan chu view engkim lo tla hniam a, bul tan tha leh tur ang tak tak hi an ni a. Chungte zawng zawng han ti tha leh tura i rawn kham bek leh hi an ni pathum tu hnaiah phei chuan nang i rawn lan hma chuan mi zawng zawngin an fak luai luai a. Facebook ah recent thlalak kan hmu a. Hate comment awm lo reng reng. Na inti zawng khan thil i rawn her a, boruak a dang ta, chhang eitute do ral an chang zo ta tih ang mai, Hosana tih autute kheng bet rawh an tih ang mai kha a ni ta vawiinah chuan Biakhlute thian ho chan chu. Chuti chuan vawiinah chuan chirhtheh an ni a, sawisel an ni a, hmuhsit an ni a, nuihzat an ni a. Amaherawh chu an ngaihdawm loh tur ang a ngai a, mentally in an naupang ngaihtuahin an tap ve em em mai a, he harsatna tura an tawh hi chu eng nge niin mahni ti chak zawk tu tur te pawh a la nih ka beisei, an ni pawh beidawng lo se la, mihring eng thil pawh ti se tluang lutuk harsatna pawh tawh ngai lo chu a tlo ngai lo ve, Solomon-a khan an ti umm. Temple a sak dawn khan cedar thing bik kha Lebanon tlanga mi kher kha a hmang a an ti a, kha kha Bible ah khan kan hmu a, tu hnuah mithiam ten an han chhui chu kha Lebanon tlang kha chhengchhe zet mai hi a ni a, thli na em em mai bawk a, chumi hmuna cedar thing te chu thliin chhe a te te atanga chhem reng kil tin mai a tia chhem a nih vang khan a fei em em mai a, a ti te. Kha thing kha a tang engkim a phiar fat phiar phek pan kha a ni ringawt. Ka kha Solomon khan a lo hre kiu mai a pafing tih takah temple sak nan pawh khan a hmang ta a ni. A tlo ngawt ta ve ang. Chutiang chiah chuan mihring ina harsatna kan tawh thin te hi kan inhneh tir lo va, chaw ah kan hman zawk hlauh chuan min chawm lian tu, hmai hma min sawn tir tu ni thei ni tih biak hlu te thian ho pawh khan hria ula ka duh khawp mai. Ah tluang put put a kal zawng an hlawhtling ngai lo ve. Harsatna tawk lo Pathian thu tak pawn ringtu an awm ngai lo ang khan hlawhtlinna inzawhna kawng turah hian Vawinia hian malsawmna indawng anga ngai let daih zawk ula a tha viau in ka ring. Vawinia ti lang ve lem lo mi tam tak khawlaia kan tawh ti lang lem lo mahse inchhung rilah chuan sai lo hlai ang mai khan tap ve thin tho, lungngai ve thin tho te an ni. Chuvang chuanin tumah in hlim reng bik lo a, an lawm reng bik lo, an nui reng bik lo va, amaherawh chu kan hriat loh nasan chu an ti lang chhuak lo mai a ni. An tih lang chhuah loh vang a ni. Ti lang chhuak ve duh se chuan mi tam takin kan hriatpui ang. Amaherawh chu an ti lang chhuak lo va, chuvang chuan khawvelin mi chak tiin chu mite chu a hre ta thin reng a ni. Mi chak khi eng nge ni? Mi huaisen tih te ang te pawh hi thenkhat chuan hlauh nei lo hi huaisenna emaw te an han ti a. A lo ni miah lo mai a, hlauh nei miah lo chu mi a nihna a ni mai. Amaherawh chu hlau chung chung pawha a thil hlauh hmachhawn ngamtu erawh kha chu mi huaisen dik tak a ni. A hlauh chung loh te kha chuan enge a huaisenna viau, a hlau miau lo a, tiang deuh chu a ni, an sawi kual ta duah a ni. Umm nge ni harsatna hetiang hi. In la tawk ang, hei ai nasa pawh in la tawk mai thei. Mi hriatah mi lar in ni ve lawk lawh tawh a, Mizoramah phei chuan hei celeb nih te an awl khawp a, nangni pawh eng eng emaw inzuar inzuar a hei celeb in ni ta der mai a, in hmel te lo pai veng vawng bawk nen nula tam tak phei chuan an star ngawt chauhin ka ring. Chungah chuan heng harsatna in tawh te hi sawi tak ang khan nangmahni vaw chhetu ni lovin ti chaktu zawkah hmang ula. Aw ka hmelma mi diriam mai suh tlu mai la ka tho leh ang tih ang deuh khan vawi sarih tluk chuan vawi sarih thawh leh mai tur hma lam pan tur maw a lai laklawh ah a awm theih loh lal lukhum chang ngei tura nge ni beitui ni nih chuan i kalkawnga kham leh suar te hling te i pawisa i pawisa phal miah lo ang i mitthla ah lal lukhum ringawt kha a lang ang tichuan hma lam panin i kal tang tang a harsa eng ang mahse a tawpah chu lawm an chu dawng turin theih tawp i chhuah ang chu chu a ni. A uaitu a rih hi pawimawh Bible in i roawmna apiang a i rilru awm a ti. Chuvang chuanin tunah chuan nangni chu in roawmna chu vestige a ni. Tah khan in rilru awm rawh se. Vawinia social media te comment te kha chhiar zut zut duh reng reng suh. Social media te awmzia awm lo a channel te ah IG ah te ang te pawh a ni ang. Tul lo kha chi chhiar hrih lo mai tur. Nangmahni vaw chau leh tu tura in hman ai chuan chutiang ni lova in hneh thei dawn a in in hriat erawh erawh chuan chhiar a pawi lo reng reng chhiar ula nui liam vel mai mai ula pawi lo reng reng. Amaherawh chu sawi tak ang khan khatiang ina in lakah rah tha lo a chhuah ai chuan. I ro awmna apiangah i rilru awm tih ang khan i ro chu vestige vawinia chuan in thian ho tan chuan a ni a, chuvang chuan vestige ah khan vestige ah khan in rilru awm sela hate comment ah te awmzia awm lo channel ah te ni lovin chu chu kan chah ve leh duh chauh a ni. Chuan thil pakhat chapo tih te in hlawh a nia in la naupang tawngkam te pawh fimkhur nan te pawh in hmang a in la ri deuh phawng phawng a han chheh sual palh puitling zawk pawh hian tawngkam in an hmang sual ngun nia kan minister te ngei pawh an tawng sual palh vawiin thleng cut chhuah a tam em hi tawng sual ve mang mang tawh loh tura kan ngaih mipui hma ding hnem lutuk tawh te pawh chuvang chuanin nangni pawn eng emaw in tum ni miah chuang si lo khan tawngkam chheh sual in lo nei ve palh te pawh a ni ang chungah chuan. Engtik amah chuan ngaihdam in la dil te pawh a ngai mai thei. Vawiin erawh chuan tul pawh ka ti lem lo kei phei chuan dik nia ka inhriat na hi chuan ngaihdam dil pawh hi ka dil ngai lo. Tin, chutih rual erawh chuan inghahna pakhat ka nei ve thin. I ngawih reng avanga dikna in a tawrh ai chuan au chhuak la nangman tuar mai erawh tih hi. Chu chu inrial erawh lo ngaihtuah ve mai mai ula a tha bawkin ka hria. Muttui loh phah nan hmang lo ula. Vawinia lam lamah te chanchin ka lo hria a, ah eng vak an ngai lo niang chuan ei khawm tur tur mai hei an thian tho nen hlim khawp mai tih te ka lo hria ka lawm khawp mai. Harsatna te indelh biah tir lo a khatianga hlim takin awm thei ka hria kha ka lo lawm pui ve em em ringawt mai cheu ni. Vawinia khawvela mi hlawhtling hnam tak hi harsatna tawk lo se vawinia an dinhmun hi an thleng lo ang. Harsatna an tawk a chu a harsatna an hmachhawn dan chumi a zir zawk chu a ni. Nain engtin nge i hmachhawn ve dawn chu chu inngaihtuah chiang ila tha hle in ka hria. Umm. Chuan nge a tawp berah thil pawt ka sawi leh duh chu awm zir lo a, thil pakhat chiah ka sawi leh ang, biak lu a teuh hlawh chuti zat i tia i nui uar uar a i nuih a za khawp mai a, mahse ka ngaihtuah ta mai mai a nang pawh i tih tan tir tangin kei pawn ka follow che a, ka subscribe che a, lockdown tan tirh chhoh vel atang khan chumi ah chuan. I monetization te te a nuak a pay te i dawng chho ta khatah khan eng nge ni i thil tih hmasak ber chu nangma thil tur pawimawh computer i build up a graphic card te ka tih ang thil chi hrang hrang mic te i lei a i assemble a umm. Sing eng emaw chuang fe ban kha chu a ni. Nuai a haw lem ka hre chiang ta lo. Chuan a bangin i nu present i pe bawk. Nu te i hmangaih khawp mai a nalh kha kha a ropui. Phone kha i present a sang ruk ban tih bawr chho vel kha niin ka hria. Marawh chu ka tan acting in thiam lo deuh erawh kha chu a hmuhnawm loh deuh. I style takah khan sawisel hram teh ang. Bollywood te chu Acting ah an ban teh reng nen duh aiin i Bollywood lo mah mah. Chutih rual erawh chuan biak lut te thian ho an thlir ve chin teh. Youtube ah khan monetization work tur khan dark nge ni a thu kha darkar sang li an ngaihthlak phawt a ngai a, subscriber sang khat neih phawt te kha a ngai a, chuan kum khat en thlak chhin phawt kha kan ni bawk a. Khatiang zawng zawng a nih hnuah hlawh kan nei ta a ni. Chutiang tho chuan biak hlute pawn bul tanna chuan thla khatah cheng sawngkaw pakhat lek a hlawh te a ni a, an kal leh deuh zang a tikhan sing sing atangin tikhan pung chho zel pung chho zel khatiang kha a ni a. Ahh a pa ten an hriatpui tawh hnuah sing a hlawh kai tawh hnuah kum khat vel Dawn an thawh belh leh a, chutah chuan a pa chu Biakhlua chuan a lo aw em em thin mai. A rethei lutuk chu ni lo ve, Biakhlua hi a mind sawi ang em em kha chuan an khawsa thei lo lo. Pathian khawngaihna zarah chhungkua khawsak ve pangngai tak an ni. Nu leh pa lehkha thiam ve ve, a pa pawh sorkar hnathawk MVI lamah pawh a hotu pawl a ni. Thil pawi a ni lo ang chu maw? Chutiang chu a ni. Chuan a pa chuan car aw em em thin mai a nei a, mahse a fate an zirlai te en a, college zirlai te an ni hlawm a, fa pathum a nei a, hmeichhia pakhat leh mipa pahnih. Hmeichhia te phei chu pasal nei tur te an la niang a tiang khan nge ni. An unau ho ina an la hman leh tur atan sum zawnga khawl kha a duh a. A aw em em car pawh chu lei lem loin awt takin showroom a kal pel ve fo thunin ka ring. Kha kha bik hlu khan a lo hre reng a, chuanin mumal a khatia income te an neih chhoh takah khan kum khat vel an liam leh chuan a pa kha nuai riat chu awm an car a aw em em mai kha a lei sak a ni. I nu sang ruk man phone i lei a, biak hluan nuai rit man thawh rimna ve ve, hmangaihna atang ve ve. Chu chu a ropui ka ti. I rilruang lek chu pui ila chuan nangmah ka nuih zat ngawt ang che. I khei em em pa i tluk lo i tluk lo ropui si a. Mahse chu i rilruang lek put ka duh lo a. Ka lawmpui ve ve chu in ngaihsan awm ve ve ka ti. Chu chu kan sawi duh bawk a ni. Chutih rualin kha an nau kha kid number two i tih pawh khan a pa kha kum sawm pakawmi lek khan car a present bawk kha. Ropui chu kan in ropui hlei deuh a ni e tiraw mi kan sel hma hian i chik deuh teng u sel thei kan ni ve reng em sel ngam tur kan ni reng em tih teng te pawh hi sap ho in look before you leap an ti a chu chu I zuan hmain i tlakna tur thlir hmasa rawh, hmu hmasa rawh an tihna a ni an ti. Chutiang deuh chu a pawimawh a tangkai in ka hria. Awle, a tlai lam tawh a mut lam te hnaih dawn ila, chhe te editing khawih tur te kei bawk a la nei a. Aah, chumi ah chuan enge ni, nang pawh tui takin lo mu la. A thain ka hria, i tanna tam tak te pawh dik ah thalai te hma khuai ngaih vang a ni tih pawh ka hria. BA mahse vawinia kan hriat tur chu biaklu te tanna pawh kha dik ve thei tho a ni tih erawh hriatpui ve la a thain ka hria. Nangmah mahni chiah dik a inngai chu mi nang kawm paih ngai lo, mi dang te pawh ngaihthlak ve ngaihchan ve ngai hi a tha ngai e. Tiin kan sawi ve duh a nih chu. Tin, chiang tak ta chu Ramboss a chu lehkha a thiam kha i hre chiang lo a, kit te ti mai mai a. Ni chu teacher a ni a, musician a ni bawk a, studio te pawh kha a nei thin khan ka hria a. Chuan songwriter a ni bawk a, youtuber a ni bawk a, a multi talented ang reng khawp mai Ramboss hi. I ngaih ang ngawt chu ni lo ang. I rawn tan tirh a, i kawp te ho khan fuh hrim hrim a, Johnson a te mi fel pui pui U U Victor a te ho te an nia. Marawh chu i lo la kawm rei hman lo deuh hlek a, mi zia ah tlem in la lang deuh a ni. Marawh chu hmel a siam that theih loh an tia Mizo ten upa te chuan nungchang erawh a siam thei an ti. Chu chu hre reng la ka duh khawp mai. Umm nia hnar lian te kha chu siam theih loh mai theih bakah a siam theih mai theih kha chu mizo tawng upa ania assamese tawng upa a ni ve lo a tiraw surgery te pawm tawh lo ang don't worry buai nawm lo pawh ni se enge ni ka sawi zawng zawng kha i hrethiam ka hria matlab. Ka ti lui ziah matlab kha ka hre reng a awmzia kha mahse nang pawh Mizo tawng i hmang sual lui hmang sual lui a ka rawn hmang sual lui ve a nih kha matlab maw hrethiam maw bye bye awmzia lo awm tawh ang che. Nang awmzia awm lova ka hrilh a che. Tu tang chuan awmzia lo awm tawng che. Malsawmna in kan ṭin hial teng che. Pathian kan Pa vana mi ṭhatna, a Fapa Isua Krista awmpuina leh Thianghlim awm chenchilhna duam tak mai chu tunah Lo entu zawng zawng te leh a bik takin awmzia awm lo chungah lo awm zel rawh se, awmzia lo nei tawh zel rawh se. Amen. Jai Masih, Jai Masih. Chan veng. Pathian kan Pa vana mi thatna, a Fapa Isua Krista awmpui. Chenchilhna duhawm tak mai a Fapa Isua Krista awmpuina leh Thlarau Thianghlim chenchilhna leh pawlna duhawm tak mai chu a Thlarau Thianghlim awmpuina leh chenchilhna duhawm tak mai chu tunah. Lo entu zawng zawng te leh a bik takin awmzia awm lo chungah lo awm zel rawh se. Awmzia lo nei tawh zel rawh se. Amen. Jai Masih. Jai Masih.